Lei leh van siamtu leh engkim siamtu awm lo ata awm a min dintu chuan hringfa engmah lo leh tlawmkai lo te min hmangaihin kan tan i nun i hla. Psalm 39 chang 14 I hnenah lawmthu ka hrilh ang che lo awm tak leh mak taka siam ka ni si a, i thil tih te hi mak tak a ni a, chu chu ka nunna hian a hre chiang hle a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Lo tawngtai ang u. Hallelujah Amen. Hallelujah. Lalpa i hming kan fak alawm thu kan hrilh a che. Mitling lo leh Mi chak lo te, Lalpa nangman he hmuna min hruai luh avang hian i hming kan fak alawm thu kan hrilh a che. Lalpa kan lawm e. Vawinia kan thu sawi ngaihthlak te, kan thil tih tur zawng zawngah nangman kan hma min hruai sak la, kan ti apiangah hian i ropuina puan chhuahna lo nih zel theihna tur atana mal min sawm sak turin i khawngaihna kutah Lal Isua hmingin kan rawn tawngtai e. Worship i lo nei ngu kan zavai in i lo ding ang u puite in min hruai rawh su. Aw Pathian nang lal ber i ni kan rilru min en thin engkim kan ruat Hi nangmahin i hmu reng thin a ni. Nangmah i hmu hil ngai lo ve, keimahni min veng thin. Rilru tha tak min siam ang che, Lalpa Isua vangin. I thu thuin Ka lawm duh e i thu Pa ropuina te. Aw Lalpa, ropuina te, thil tihtheihna te, chawimawina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh van a awm zawng zawng hi i ta a ni si a. Aw Lalpa, Ram chui ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Hausakna leh chawimawina te hi i hnen a mi a ni a, engkim chungah thu i nei a, tin, thil tih theihna i kutah a awm a, i kutah hian Mi zawng zawng tih ropuina leh chakna pek theihna a awm. Chutichuan kan Pathian lawmthu kan hrilh che a, i hming ropui hi kan fak e. Aw Lalpa, i malsawmna hlu. Aw Lalpa, i malsawmna hlu kan engkim chunga lang kan fak a che, kan fak a che, i khawngaihna kan hmu hian, i khawngaihna kan hmu hian. Hei vawiin nia he intlawm tak maia Pathian mi hmun hrang hranga lo kal khawm te tho leh Krista Isua hmingin chibai ka buk cheu a, in za chungah Pathian thlamuanna tharin lo thleng leh rawh se. Pa in a hip loh chuan ka hnenah tumah an lo kal thei lo, Lal Isuan a ti. Pa hip khawm nan vawiin nia helai kan lo kal khawm hi ropui ka van ti e. Khawvel thilin kan kal khawm lo. Pathian thlarau hruai a awm apiang te, Pathian fate a tih si vangin Pathian thlarau hruai a awm Pathian fate lo pungkhawm hi in hmel hi va tha em! Hallelujah! Hei kan sawm chhan chu ka dam lo a, hei thla thum ka dam lo a, chak loin ka awm a, chet pawh ka che thei lo a, ka chuap a tui tling awm a ni a, doctor ten min siak sak a, mahse a tui a kang thei lo, min check a, check dan chi hrang hrangin chutah chuanin umm he tui tling chuap a awm tirtu hi TB hnathawh a ni. TB lo chuan hei a siam thei lo an ti a, TB hrik hmu turin theih tawp an chhuah doctor ten Falkawn lamah te min kal tir a, Durtlang damdawiin a awm ka ni a, khawl pawn a hmu thei lo, doctor pawn an hmu thei lo, mihring chuan thil a hmu thin lo, Lalpa chuan ngun takin min en a min hre chhuak a ni, Hallelujah! Pathian chuan a hmu a ni, mahse Mihring ten an hmu thei tlat lo. Khawl ten an hmu thei lo ni mahse 180 TB hnathawh a ni. I duhthlanna a ni e, min ti a. A hrik hmu si loin TB damdawi ei kha kan hreh ve khawp mai. Amaherawh chu Cross kawng thlan loh kawng chu Amen a ngai ta a. TB damdawi treatment eiin ka awm ta a ni. Damdawi ka hneh lo khawp mai. Ka che hlei thei lo a. Mahsela, Pathian mite tawngtaina kal tlangin vawiinniah chuan Lalpan min ti dam ta a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Pathian a thaw ropui deuh kan hmu a, i spinal cord kawi S ang hian a kawi a ni maw? Chu chu nizanah khan a stage ah a lamtuna a rawn chhuak ta a, chuan kan tawngtai sak khan thlarau thilim hian Tirhkoh Paulan Korinthon ni bung 12 tisa in ka hre lo thlarau na tiang kha aniang. Chu zawk chuan ka hre bik lo a, a spinal cord kawi kha thlarau thianghlim kha min hmuh tir ta. Chuanin ka kut hi a rawn ti che ta thlarau thianghlimin. Tin ka kut chet ruak khan a spinal cord kha a rawn che ve ta. Chuan a spinal cord kawi chu kohhran inkhawm hmuh lai ngei khan a rawn ngil ta vek ta maw. Khatiang te Pathian a thaw ropui tak ni zanah nasa tak kan hmu a ni. Lalpa chu fak in awm rawh se. Serafoiniki nu pawh khan a fanu tan a dil khan a nu rinna kha a dampui tlat mai a. Chuvang chuan tuna kan thawhte hian rinna chang pawh an hre lo mai thei a, eng nge an beisei chin pawh kan hre lo mai thei a, nimahsela keimahni zawk hian rinna kan ken tlat hi ngai a. TP Ripans tih a nia hemi hi. Sunday zan khan ka chau tawh lutuk a, kaih ka ngai tawh a, septicemia treatment nili kan ti tawh a, engmah hmasawnna a awm lo a, nurse te chuan ICU ah ka lun ring tawh a, chuan tlaiah khan ka mangang lutuk hi ka hun tawp a ni tawh tih hi ka inhre tlat a. Ka taksa na lo lai pawh awm tawh lo a, ka kaw chhungte a sa vek a, chuan Frederick-a rawngbawlna a damlo tawngtai puina number ah khan ka inthawh tawp a, a tlang loh ka hlau lutuk a number pahnih ah khan WhatsApp leh sms ka thawn ve ve a, khumah ka tap char char a, ka tah chhan ka hre lo, mahse aw rawl chhuah tak meuhin ka tah a, chuan a sermon te ka nui min ngaihthlak pui a, Engmah ka hre mumal lo. Min Malisa tuilum te min zut a, a chau tawh hle a ni. A tawngtai laiin ka kut dinglam hian ka pum ka lo dawm tawp mai a ti. A kut dinglam kha a lo che a, thil mak a thleng ka ti mai. Ka kut a rawn sat ta vak a, amahin ka taksa na lai kha a rawn zut chho char char a. Doctor ten an hmuh theih si loh. Keimah na lai awm, ka kal pahnih function tawh lo, a khawi lai tak nge an khawih fuh thei lo kha, chulai vel tak chu ka khawih ka khawih ta mai a, tah chuan ka kalna zawng zawng chu rawn lum a rawn dam ta vek a, zan tirah ka beidawng tawh lutuk ka rilru na ka thi tawh tur amaw ka tih, khalai ka a ka thaw ka chuap tha lo pawh kha khalai tak kha ka khawih leh a, chung zawng zawng chu keimah ka rawn hik a ka dam ta, tunah chuan harh vang takin ka zuang tho a, hrisel takin ka kal leh thei tawh a ni a rawn ti a, amah hi. Ral khat atanga kan tawngtai sak chauh zawk a ni tih kha kan sawi duh a, a chhan chu Pathian hi hun leh hmun in a ti buai ve lo a, ih kan Pathian chu nimin leh vawiin a ti buai ve tlat lo avangin Pathian chu danglam ve ngai lo Pathian a ni a, vawiin helai awm leh sawlai awm tan ka thalai puite nun pawh hi ka vei ve em em thin a, kan rama ruihtheih thil ngai te pawh hi tha se ka ti em em thin a, nimahsela ka inghahna leh ka thahnem ngaihna aia thahnem ngai zawk chu keimah Lalpan a vei zawk. Kohhran pawh keimah Lalpan a vei zawk, keimah ai tha se a ti zawk tih hi ka inghahna a ni a. Ngaihtuah mah deuh, Lalpan tha se a ti a tiraw? Chuan keinin dam ila kan duh bawk a, ani chu a inkar ah hian enge hnawh tum ang aw tih zawk hi ni chin fel vat ngai chu. Pathian nen kan inkar ah hian enge mawni kan khawlohna zawk hi a lo tla zep thin a. Bible a sawi ang khan maw a ngaihthat thlak asin tunah hian dik taka sawi chuan leia in phel chu vanah phel a ni ang a ti a. Vanah chuan phel turin an inring reng tawh a, leia kan phel hun te Kan khaw lohna te keimahni zawk lo tlat zep zawk hi kan phelh hun hi lo nghak a, hei lam kohhranah rawng ka bawl pawhin ka hahdam em em thin chhan chu maw, damlohna tak tak ICU an tia an dah teuh pawh hian ka va en hian ka hahdam thin chhan chu keimah hi Lalpana khawngaih zawk. Keimah hi Lalpan dam se duh zawk tih hi kei a thahnem ngaihna chu a tel lutuk a maw? Ka ngaihtuahna chu in ngaihtuahna a ni si lo a ti nia. Van te chu lei aia sang daih angin ka ngaihtuahna chu in ngaihtuahna aia sang zawk a ti a. Kei lo khawngaihna ai chuan Lalpa khawngaihna a sang zawk tih ka hria. Kan ram pawh dam se ka ti ai Lalpan a ti zawk a. Kohhranah pawh thahnem ka ngaih ai Lalpan thahnem a ngai zawk a. Chuvang chuan mipui lah in dam an duh bawk sia. Pathian an beisei bawk sia, ani chuan hnawk ber thei chu keimah ka ni tih ka hria a. Chuan keimah i Lalpa kal tlang thei ka awm a nih chuan thahnem ngai zawk chuan min hmang em em ang tih ka hre thin a ni. Amen Lalpa, tuna kan sawi tak ang kha Lalpa mihring chu kan inhmuh khat deuh te, kan awmna hlat deuh ten kan inngaih dan te, Lalpa kan inhriat dan te, kan inpawh dan te lo nep deuh thin a. Unau ngei pawh nimahsela Lalpa nang chu vanah mutna siam mai la chutah i awm tho a. Seol-ah mut a siam mai lan i awm tho a, Lalpa kan tlan bosan chung che pawh hian min hmangaihna a nep chuang lo va, kan inkar a hlat em avangin min hmangaih ta lo chuang lo va, fapa tlan bo ngei pawn khaw lam hla taka Lalpa a tlan bosan thu che nangmah te khin nan i hman pawh khan i hmangaihna a nep chuang lo a ni. Mihring te rilru ang lek i put lo avangin lawmthu kan hrilh a che. Helai damlohna zawng zawng te pawh hi Lalpa an natna avangin Lalpa an vui chang a awm mai thei a. A nih loh pawn sual phuarna a rawn sawi te ngei pawh hi Lalpa Seol-ah chuan hmun a lo siam mah se Lalpa i hmangaihna a nep chuang lo a, chumi hmunah chuan nang chu i lo awm avangin lawmthu kan hrilh che a. Hallelujah! Chumi hmunah chuan i awmzia chu Lalpa an nunah hriat tir la, chumi hmunah chuan i awmzia chu an nunah inpuang la. Tuna damlo hming ziak zawng zawng te chungah hian Lalpa rinna-in kut ka nghat a, Isua Krista hmingin thu ka pe a. Hallelujah! Lalpa tunah hian Helai hmun, helai in atang hian thu ka pe lo va, Lalpa kan awmna te chu van hmunah kan khawsa a, i lal thut phah ding lama awm kan nih avangin tunah hian i lal thut phah hmun atang chuan Isua mingin lei lampang chu enin thu ka pe zawk a ni e. Ka taksa chu hetah awm mah se, ka thlarau zawk chu i hnenah thu ruk a nih avangin i hnen atang zawk Isua mingin thu ka pe a, he khawvela sualna leh natna zawk chu ka hau a. Isua Krista hmingin damna lo thleng rawh se. Isua Krista hming phuarna kan hre leh. Isua Krista hmingin zalenna lo thleng rawh se. Hallelujah Lalpa i hma lang fiah lo awm lo a, tan dawhsan thei chen awm lo a, i lal thut phah hma atang i hmel en chungin thu nei takin thu ka pe a ni. Hallelujah Isua hming an chungah damna lo thleng rawh se. Hallelujah Lalpa engkimah lawmthu kan sawi a, vawiinah hian Lalpa hei kan tawngtaina Lalpai hnenah kan hlan a, i van tukverh te kawngkhar te chu kan kik a, anmahni tawngtai mai bakah Lalpa kan rawn kik mawlh mawlh e, lo hawng che. I thu in Luka bung 11 ei sawi ang khan Lalpa a thenawm hnenah Lalpa ei tur chhang dil se, zan tlai tawh takah pawh ni se, Lalpa Pek a tum vang nen a kik mawlh mawlh avangin a hawn sak ang tih ang khan Lalpa, tunge kan unaute tan pawh ka rawn kik mawlh mawlh e. Isua hmingin i van kawngkhar chu lo hawn sak la, i tihdamna leh i malsawm chu an tan kan tawngtai vangin ka rawn dil a, mi fel tawngtaiin chuan thil a ti thei a. Lalpa Isua Krista felna ringin ka rawn dil a, Isua hming an chungah zalenna leh damna lo thleng rawh se. I hming kan fak a Lalpa lawmthu kan sawi a, chung zawng zawng chu Isua hmingin kan dil e. Amen. Enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve, keini sual kawng a thi tawh, sualin engtin nge kan la nun theih cheu ang? Keini zingah Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihnaah baptisin kan awm tih in hre lo em ni? Chuvangin a thihnaah baptisma kan chanin a hnena phum vein kan awm a. Pa ropuina in mitthi zing ata Krista kaihthawh ang khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a thihna anpuiin amah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna anpui pawhin kan inzawm bawk ang. Heng hi hria ila kan mihring hlui chu a hnenah khen bein a awm ve ta. Sualpu taksa chu tih boral a awm theih nan tuna chinah sual bawia kan awm lohna turin tu pawh thi tawh chu a sual lakah chhuak tawh si a. Tin, Krista hnena kan thih ve tawh chuan a hnenah kan nung ve bawk ang tih kan ring a. Krista chu mitthi zing ata kaihthawin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a. Thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. Helai thleng hi ni mai sela. Ih, kha ringtute kan awm dan tur a rawn sawi a. Bible chang dang kan chhiar leng e. Isaiah bung 55 chang hniah chuan, Chaw ni si lova engvangin nge tangka in sen? Puar leh fahna ni si lova engvangin nge in tha in sen? Ka thu ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u. In nunna chu thil tha vah chuan hlim rawh se, a ti a. Korin lehkha thawnah chuan, Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmahni a awm reng tih in hre lo vem ni? Tu pawhin Pathian in chu a tih khaw loh chuan chu mi chu Pathian in a ti khaw lovang. Pathian in chu a thianghlim si a, Chu chu nangmahni in ni e, a ti. Chuan Korin lehkha thawnah brek khan thawnkhat bungsawm chang sawmhniah Zentel te inthawina chu Pathian lakah ni lovin ramhuai ho lakah an inthawi thin a ni tih ka sawi zawk a ni. Nangni zawngin ramhuai ho inṭawmpui ka duhsak lo che u asin. Lalpa no leh ramhuai no in inkawp thei lovang. Lalpa dawhkana mi leh ramhuai dawhkana mi in eikawp thei hek lovang tih kha kan chhiar duh a ni. Pathianin a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Lalhlisua Krista nun thar nei te chuan kalsan tur kan nei a ni tih kha A hmasa ber kan chhiarah khan a lang a ni. Hei ka sawi duh chu khangah khan in hriat nghal mai ka ring. He taksa Pathian in hi tih bawlhhlawh loh tur a ti. Mizo te hian Pathian thu hi kan duh em em mai a, a tha a ni. Amaherawh chu kha tunah kan hun hman zawng zawng te pawh kha ka ngaihtuah a, min ti dam rawh, mal min sawm rawh, min tihsak rawh kan ti vek a ni. A tha reng e. Amaherawh chu khap mi a nih lai khan Pathian hian engti turin nge min duh ve tih hi Vawineah hian i hawn ang u tih kha kan sawi duh a ni. Chaw ni si lova engvangin nge tangka in sen an ti a. Vawineah kan natna tam tak hi chu kan intih nat chawp a ni. A dik tak chuan chaw ni lo, kuhva te, sahdah te, tuibur te, meizial te, khaini te, tiranga te, he taksaina mamawh miah lo kan barh mawlh mawlh hmang hian Tisa natna chhia te lo chhuak a, tichuan kan manga anga tawngtai dam thei te leh khawvel damdawi lamah te damna zawngin nasa takin kan tlan leh thin. Hei hi keimahni maw ni tlat mai ni. Chuvangin kan Pathian hian min tihdam leh hi a phur angem leh tih te pawh kha ho ngun deuhin i ngaihtuah ang u. Pathian ih hei kan kan Kristian nun te en ila, hun hmasa Kristian kan nih hma khan, Meizial te, tuibur te khang kha a an inzirtir a nih kha ti rawh u. Mahse engatinge he chanchin tha hian a a tih bo loh le tih hi ka ngaihtuah thin. Chuvangin kan hmanlai awm dan ang kha ni lo khan Vainia Lal Isua Krista thisen thianghlimin nun thar neia min siam tawh avangin Pathian mite ti awm reng a he kan taksa hi vawng thianghlim turin Lalpan min duh ni tih hi ka sawi duh a, hei hawn theuh ang u. Tichuan Pathian thu kan zawm a ni mai. Chaw ni si lova engvang nge tangka in sen a ti a, chaw ni lova kan senna zawng zawng hi paih thlai la, kan taksa chuan hriselna lam kha a pan mai dawn a ni. Chumi tur atan chuan vawinia hian ih kan kal khawmah i ngai ang u tih te kha kan sawi duh a ni. Hei ih Pathian rawngbâwl hna thawk turin Lalpan min ko ve mahse kei chu Lamliana leh Daiah a nia, tuma hriat ka hlawh lo. Pawi ka ti bawk hek lo va maw? Amaherawh chu hei vawinia chuan helai hmunah te ih kan lo kal ve tiang hun tha hi min siam sak a, ka lawm em em a ni. Ih engtin nge ka ka sawi ang? Zuin miten zuk leh hmuam nasa takin an ti a. Ramhuai an kaw chhunga pai te hi en rawh u, an ha te hi a dum thut tawh a ni. Tin ring lo mi ten an ti bawk a, kan inzawl khatna chu Pathian mi te pawn kan ti ve vek tlat mai ni. Kan class kha hniam zia kha ho i i ngaihtuah ang u. Chuvangin Korin lehkha thawnah khan engtin nge sawi kha, Pathian no leh ramhuai no in ei kawp thei lo a ti. Zu hi chu a hranin a sawi vek Bible hian. Helai ramhuai no a tih hi ka thinlungah chuan zuk leh hmuam hi tih hi a lang tlat mai ni. Chu chu a hrilhfiahna lam ka en miah lo, mahse ka thinlung a awm ang kha ka hmang ve tawp mai ni. Hei hi a nih loh chuan eng dang nge ni ang? Ramhuai dawhkana mi leh Ramhuai no in inkawp thei lo a tihah hian Pathian miten a rui thin te leh ramhuai zawl te chuan lo eiin lo in rawh se an tih tur awm tawk a ni. Mahse Pathian mite chuan he taksa tih bawlhhlawh hi a case kha sang a ni tih kha ka sawi duh a ni. Hei tawn hriat tam tak ka nei a, a hmasa berin sahdah kan sawi ange in hmuam fur ka ring maw? Tute nge ka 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 zawt dawn chuang lo che u. Ramhuai hian engtin nge hmanrua lo hman tih kha ih kan hriat theih nan A chhan chu min bumna hnai hi, min bumna hi a hre chhuak in awm kha ka ka duhin ka beisei tlat a ni. Vawikhat chu damlo i Gauhati-a zun kawng zai hi a lo hawng a, chu chu i ka zuk tlawh ve dawn a ni. Pathian hnenah lawmthu sawina te pawh ka nei ve nga ka ti a, ka zuk kal chuan pa pakhat hian Pathian thu a lo sawi a. Mahse a ka kha kan en a bal kha ka ti tlat mai a ni. Chuan an chawl hlek kha unaupa Pathian thu i sawi a, zuk leh hmuam kha ka va ti a, inthlahrung hmel deuh khan ka tawng a nih chu mak ka ti lutuk, ka inthlahrung miah si lo va. Tichuan chu pa chuan a ni ngawt mai, kei pawhin hnawk ka la ti, ka la paih ang, mahse eng emaw te hian min la dal a, a ti a. Tichuan Pathian thu a sawi leh ta a ni. A sawi zuah chuan ti hian a rawn ti, Ka pi tisa deuh thil pakhat ka zawt ang che min lo hrilh rawh aw, a ti a. Kha pa kha tunge nih ka hre miah lo. A thlarau mamawh kha ka hre lo lutuk. Tah chuan Pathian hnenah ka tawngtai a ka rilru hian Lalpa a chhanna min lo hrilh ang che aw ka ti a. Heti hian a sawi ta a ni. Ti hian rawngbawlin ka kal a, miten tawngtai turin min sawm a. Tin, ka in, kan in an lo kal bawk a, tichuan ka tawngtai a, ka tawngtai lai te hian ka luak a chhuak thin a, a chang chuan ka luak a dum zel zul te ka luak chhuak thin asin, hei engvang nge? a ti a. Pathianin rang taka min rawn hriat tir chu a zu in hmang khan ramhuai a lut a nih kha tih hi min hrilh a. Tichuan, chu pa hnenah chuan, Zu i in thin em ni? ka ti a. Aw in thin e, a ti a. I zu in hmang khan ramhuai lut a la chhuak lo nih kha va hnawt chhuak rawh, ka ti a. Khaile min tihpui teh, a ti a. Kan lenna inah chuan ka hnawh chhuah pui ta a ni. Satan ni sual hmingin chhuak rawh kan tia, kan au vak vak, a luak bawrh bawrh a, a thlan hi a far a ni maw? Tichuan a hah tawh em avang khan tui ka suak a, tichuan pakhat ngawngawl deuh a la awm a ti. A hre vek tawh a nih chu. A hma khan ramhuai pai a nih tih kha in hre miah lova rawng a bawl ve zel a ni. Chuta tang pawh chuan kan in en a tha awm e maw? Eng eng nen hian nge rawng kan lo bawl? Thlarau thianghlim tel lo, thlarau thianghlim tel ang tak si te hian rawng bawl hna hi a chelh theih chiang a ni. Nichina Bible chang kan lo chhiar zo chiah, Lalpa, Lalpa, mitin zawng chuan vanram an lut lovang. Ka pa duhzawng titute chauh an lut ang, Lali sawn a tih kan chhiar a kha. Chuvangin vawinia hian nun chawhpawlh i nei lovang u, a ni la mai ni vek ang u, Lali sawn a ni chu ni, ni lo chu ni lo ni ngawt rawh se a tih kha chhak chhuah tura kan awm loh kha kan Bible chhiar tawh zawng zawng te khan kawng min kawh hmuh vekin ka hria. Tichuan a ha a tui ka va suah sak a ni, pakhat ngawhngawl deuh a la awm a ti a, tichuan tui kan intir a, A sahdah kha sitting room ah hian a lo dah a, a va la a, hei hian a dal tlatin ka hria, a ti a. A ni ngawt ang paih rawh Isua hmingin ka hmuam tawh dawn lo che i ti dawn nia ka ti a. Tichuan Isua hmingin ka hmuam tawh dawn lo che a ti a, an paih a. Satan Isua hmingin chhuak rawh kan han ti leh chu vawi sawm pawh kan au tawh lo. A chhuak ta, a hnunung ber chu nek raw naupang ang lukir chip chep a ni tih hi a sawi a ni. Mak kha ka ti, kha pa hmel kha danglam nghal nia. Pa enge pa ung ve tak kha pa hmel tha tak a lo ni a. Ti hian a sawi zui a nih chu. He ina ka leng tur hi, he inah hian leng suh tia min khaptu awm tunge ka hre ta a ti. A chhunga ramhuai khan, a chhunga awm lo ang deuh khan Heta tang khan he inah hian leng suh tiin a lo khap a nih chu a mak ti rawh u. Chuvang chuan kan thatna tur hian Setana hian hna thawk lo a ni. He sahdah hmang hian Setana hian ringtute min van bum nasa teh lul em. A khami lo pawh kha sawi tur a tam mai. Pa pakhat hi i A sa dah hmuam hi Lali Sua hming ka hnawh chhuah pui thin a, hei Frederick-a te rawngbâwl dan hi chu a nuam a awlsam, keini chu kan hah lutuk a maw? A chhan chu hei eng nge tawngtaina dam thei tawh lo te leh khawvel damdawiina tih dam thei tawh lo te kha kan hmachhawn a, Lali Sua hming kan hnawh chhuah pui kan hah em em, thlasik vanglai kan inthuam lum pawh hian kan inphelh vek zel. A chhan chu kan tanpui lo kha chuan an mahniin an tal chhuak thei si lo va, khati ang khan rawngbâwl hna kan kalpui ve a, mahse kan hlim ve em em tho. Pa pakhat chuan ka beng chhungah hian khuang a awm a ti. A chhan chu a sahdah ramhuai kha ka ti mai. Han hnawt chhuak chu maw khuang a awm tawh miah lo. Zan lai heta ar a rawn khuan kha chuan patling tan mut ngaihna a awm lo reh reh. Khati ang khawp khan kha lo pawh kha tam tak a awm a ni sahdah chungchangah hian. Hei hi Setana'n min bumna Zu ngawl vei ten heta ngawl veina a awm a, A tha lo tih an hre reng a, an in zel ang chiah khan sahdah kha taksa tan a tha lo tih kan hre reng a, mahse kan ti zel na chhan kha helaiah hian ngawl veina a awm tho. Chuvangin chumi bawiah chuan vawinia hian kan tang a nih chuan Lal Isua hming hian a hnawh chhuah thei a ni tih kha ka sawi duh a nih chu maw? Chuvangin a man te hi chu a tam lo ve, mahse Chhiatna thlentu a ni maw? Cancer chi hrang hrang thlentu a ni. Chu tisa tak tan pawh khan a tha lo va, thlarau lam nun tan pawh khan malsawmna a thleng pha lo re re. Sangkhat zakua 71 vel khan ka thiannu hi khawchhak lamah pem a ni. Kan inhmu ta lo vang vang a, 2009 khan min rawn zawng chhuak a, a hei enge naupan lai inkuam kei chuan ka lo hre tawh lo hrim hrim a, tah chuanin i nu Pasal te neiin fate nen an lo awm a, mahse an lo inthen a ni. Engvangin inthen? Tiin ka zawt ka zawt a, sawi duh lawk lo va, sahdah cheng a man vang khan an inthen a nih chu. A rapthlak ti rawh u. Khang atang khan tu hmanrua nge tih kha a hriat a ni. Chuvang chuan he taksa Pathian Lalfa Krista roluah puitu, he taksa hi kan Pathian hian a ngai pawimawh a, ti bawlhhlawh lo turin thuthlung tharah Korin lehkha thawnah tirhkoh Paulan min hrilh ta thlap mai. A ti khawlo chuan kei pawn ka ti khawlo ve ang a ti sat avang hian a mawh nge kan turah chiah kha vawinia hian kan seng a ni mai lo maw? Pathian mite pawh heti em em mai kan han hrisel lo ka ngaihtuah hian Zawlnei Isaia'n Keler atanga chhip thleng a pan hnai la vuak duk tluk a tih ang chiah mai khan hmannia vanglai ni te kan en a. 2018 atanga 2019 inkara sorkar hnathawk MR kha ka chhiar seng lo tluk leh ding awn tih kha nih chu a rapthlak hi ka ti lutuk khang kha mi rethei te hnenah han pe ila maw tih ten ka ngaihtuah thin. Chu mai chu ni lovin health care kha la lang lo a nih chu heti khawp mai a, Lali Sua tih damna kan duh sia, nimahsela kan han ring lo em em mai si te ka hmuh te hian pawi ka ti thin, a khalai te han sawi ve ka chak, tidamtu Isua kha la pangngai reng a, pan tlak a la awm a tihdam hna la thawk a ni tih te hi ka ka tlangau pui ve chu a ni ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian Tidamtu kha mi kal tlang kher khan dawn tum su, nangmahni a thuneihna Pathianin a pe vek cheu, hau ula chhuak mai dawn alawm. Hei kan Speaker pawhin lo chhuak lo natna hrik zawng zawng te kha tia hau an lo chhuak mai, engatinge chu chui hau ve mai lo. Hebrai bung sawmpa bung khata engtinge sawi kha Pathian hmasanga thlahtute hnenah bung tam tak leh kawng tinreng a lo inhriattir tawh khan a tih kha. Keimahniin kan inpui thiam thei vek a ni. Chutiang chuan vawinia hian hemi damna kawngah pawh hian I hmai lang u. Tah chuan Pathian thuah keimahni ngei hlawkna kan hmu ang a maw? Chuvang chuan tidam rawngbawlna pawh heti em em a kan bawh hi a lawmawm a ni. Amaherawh chu anni dinhmun ang tho hi kan dinhmun chu a ni. Engatinge ti em em a kan hlut? A that chu tha reng e, mah amaherawh chu khati rual rual khan kan thuneihna hi Kan hmang lo thin hi a pawi a ni. Chuvang chuan i vawinia hian helai hmuna lo kal te chuan Lal Isua Kristan Kraws-ah Setana leh hote chungah thuneihna min pek vek tawh kha, min hnehsak tawh kha, a taka hmang turin nang leh kei hi min beisei. Mi kal tlang ni lovin keimahni ngei hian kan in enge kan inkhul chhuak thei a ni tih te kha kan sawi kual lawk teh ang. I Watchman-a hian lehkhabu a ziak a. Diabola chu hmun kian suh u tih hi a ziak a, chu chu ka chhiar a ti hian a inziak a ni. Lali chuan Petera pizawn khawsik a tihdam khan a hau a, Luka ziakah khan en reuh a hau a tih chiah hi awm a nia, a hau a, tichuan khawsik phenah khan Diabola biruah a chhuak a dam a nih kha a ti a, a ka awi em em mai a nih chu. Ka ti ve dawn khawp e ka ti a, tichuan a hnu lawk chuan ka khua sik ta a ni. Umm, hei chance a ni ka tia. Isua hnenah ti hian ka sawi, Lalpa Isu hei ka khua sik a nia aw. Mahse khawvel damdawi ka ei dawn lo va, tidam tui ni ka ring ngam che. I, i tihdamna ka beisei ka tia khami ni khan biakinah ka la kal hman lo. A zan daria leh minister nang ka khaw sik kha nasa tawh a ni. Mahse tha chu tha ngang ngang ka tia. Isua panna turah chuan biakin hi tha ber maw? Rawngbawlna pawh tiang kan pun luih luih hi hmun thianghlim, thlarau thianghlim awmna a nih tlat vang a nia. Tichuan biakinah ka kal a, ka chhing thi a, ka tawngtai ta. Hei ka khua sik a, khawvel damdawi ka ei dawn lo, tidam tui nia ka ring ngam che. I tihdamna beisei ni hmun thianghlimah ka rawn pan che, ka ti a. Ka nghak a, Setana ka hau a, khawsik phena biru ram huai Isua hmingin chhuak rawh ka ti ka au vak vak mai a ni. Chuan hnehna te ka puang a. Kan tawngtai zo chu ka dam ka ka chhung hi chu nuam huai mai ni. Mahse ka pang kha kan khawih a, lo la sa ver vur a, ka hawng a Isua hmingin ka mu dawn ka ti a, blanket te ka tlawh thla a, rizai dai ka sin a. Aw zingah chuan ka dam chian zia kha sawi ngaihna hi a awm lo reng reng ringawt mai ni. Vawinia hian ka hmuh chhuah tak chu hei hi ni. Hebrai ziaktu chuan Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangain a awm fo a tih kha a dik a pan tlak a lo awm a tih dam hna la thawk a ni tih hi ka hmu chhuak ta. Khami kha sanghnih sawm pali em ni aw ka hre chiang tawh lo va, khata tang khan na chhawkna mum khat pawh kha ka hmawm ta lo, ka dam lo ve tho, mahsela ka dam loh ve leh biakinah ka tlan chho va, ka han hau vak Vak mai kha tih ang khan ka chawn thak thleng hian ka hau va thun awi vek a nih chu. Engtin nge fak la siam tuna sawi kha engkim in a thu pek an awi a ti tlat alawm. Lal Isua hming kha ni thuan awi a chu. Vawinia hian Isua hming chu hmangin keimahni ngei pawh hi inkhul chhuak ila keimahni tan testimony ngaihnawm tak a niang. Isua hming hian engkim a ti thei ni pakhat chiah khan sawi leh teh ang. Chawkke kha maw Lal Isua hmingin Isua thisen thianghlimin ka bual a ni. Zanah hian min ti harh zet hman zan phei kha chu vawi sarih vel hian rawn hramin ka hria. A ring ropui si kan thenawm te in a ni na chu hei in te chu fit khat dan hlekah kan inhnaih tawh nih hi. Bedroom leh bedroom a inhnaih si a, ka harh chiang em em mai a, ka thin a rim a, engtin nge ka ti ang aw ka ti a, nu pakhat ka kawm thinin a sawi a chu chu ka hmang ve dawn a ni ka ti a, tichuan ka tawngtai a khun khan deuh mai hian Nang chawkin in awm, Lal Isua Krista thisen thianghlimin ka bual che, vawi khat mah i hram vang mi rawn ti buai tawh suh ka ti a, a mak lutuk chu chu nizan thleng khan vawi khat mah la rawn hram leh ta lo nia, ka buaipui leh ta zawk a khaw nge awm ang ka ti a, a thi nge niang a, kal bo ta nge niang a, hram ta lo nge niang tih kha nizan te pawh kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah a nih chu, vawinia hian hming zawng zawng a hming chung nung ber Hming thil ti thei Lal Isua hming hi Pa Pathianin hman tur min pek hi engkimah hian a lo tha vek a ni tih te pawh kha kan sawi duh a nih chu. Tichuan zuk leh hmuamah kal leh ang meizial hi kan sawi leng e. Setana hmanrua, ramhuai ho hmanrua nih zia kha pa pakhat hi mei a zu a kuhva ei a zu inah a chhungah hian ramhuai hi lut reng mai a ni. Vawi ruk ka hnawhchhuah sak tawh a ni Isua hmingin. Amaherawh chu meizial leh kuhva kha thlah duh lo va a lut zel a lut zel ringawt mai a ni. Ih zu hmahruai ka ti tawp a, ih zungawl mi zungawl vei te an lo kal rei rei hian kuhva leh meizial hi maw an paih duh loh chuanin ka ti tha duh tawh lo. A chhan chu rei an kal thei chuang lo hrim hrim. Zu hmahruai a nih tlat avang khan chuan chu pa chu vawi nga la Lisua hminga ih Vawi vawi linah chuanin Isua hmingin a kaw chhunga ramhuai kha kan hnawh chhuah sak a, zan dar sawm pakhatah hian min rawn text a ni, ka hai der a maw, ka tho peih lo kha ka hai der a text mai mai a nih avang khan chuan a rawn ti leh a, ka mu thei lo nia, ka tho ha bawk si, engtin nge ni dawn a rawn ti leh, umm lo phei rawh ka tia, chuan ka thiante nen khanin kan hmachhawn a, zan dar hnih thleng vel khan mahse In la hnawt chhuak zo lo a, amah kha in thlahrung tawh bawk si a, i haw phawt ang u te kan hawng a, a tukah kan bei tha leh ta a ni. Tah chuanin a ramhuai zawng zawng a chhuah hnu khan chu pa chuan heti hian a ti, Ramhuai an awm miah tawh lo, ramhuai ho te u Lal Isua hming kal bo vek lo in rawn kir leh thei tawh lo a ti ngawt mai. Ramhuai khan an rawn chhang ta a nih chu, Pi Nghakpui, ramhuaiin kan rawn kir leh dawn an ti nia hei a ti a, Ei hmangin nge an lo kir ang zawt rawh ka ti a, Meizial hmangin a ti. A mak ti rawh u. Tichuan thiante pawh chuan an sahdah te, kuhva te, meizel te kha Isua hmingin ka ti tawh dawn lo che an ti a. Amaherawh chuan ngawlveina kha ka lo hnawh chhuah pui lo va. Mei a zu leh ta, kuhva ei leh ta. Sanghnih suan paruk khan chap thlain an rawn phur lut leh a ni, Chhinga veng Pastor quarter ah khan. A chhan chu khami an thil hmanrua ber kha a paih duh miau lo avang khan kha pa kha sual lakah fihlim thei lo re re. Chuvang chuan heng meizial leh kuhva ei a in ei a zu chung hian Isua Krista chanchin tha hi nungin keimahni atang hian a chhuak angem aw tih te kha ngaihtuah tham tak a ni. Khati ang khan heng thil hi Kan Pathian Thlarau Thianghlim hian ni lovin, ramhuai ho hian hmanraw tangkai tak an hman avangin vawinia Pathian mite hi heng ramhuai no te hi tawmpui lo turin Pathian thuin min vau khang a nih hi. Chuvangin i awi ang u, a then awi a then awi lo tur a ni lo. Kan Bible-in meizial leh kuhva sahdah tuibur khai ni tiin rawn ziak thlap lo mahsela, ramhuai dawhkana mi leh enge. Ramhuai no in in kawp thei lo a tih ah hian hei hi Pathian hian a rin lut tlat a, ka hriat avangin vawiin ah hian huai deuhin ka sawi duh a nih chu. Hei tui bur te hi a mak khawp a, mi ram in an tih loh te hi kan ching nasa a. Pitar pakhat ka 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 englo min rawn koh chuan kum 95 vel a ni tawh a, a awm dan an sawi chu e vawi kua vel a fate khan ramhuai a pai tih khan pawm duh miah lo. Vawi kua ka kalna chuanin heti hian a lo ti, A hnawhhnawh bo sen rual an ni tawh lo bawi, nizan chuan tui bur min rawn awh fik a ti ramhuai khan. Engtin nge chu chu i lo zuk sak em ka ti a, zuk sak nang le a ti a, heti hian a sawi ta a ni. Mami ka pai lai hian ta Mami chu kum 50 ni tawh. Tui bur zuk hi ka chak em em a, ka zu a, tah hian ka pet reng a, vawiin thleng hian pet reng angin ka hria a, chu chu ramhuaiin an rawn chhunzawm ta chiah niin ka hria a ti. Tui bur kha inhrethiam em? Chuan nikuma Pa pakhat buai deuh mai lo kal kan tlaivar pui deuh thaw chu ih kan haw lam khanin kan kawtah khan zuk leh hmuam i ti em ka tia, an nu chuan rang deuh khan aw tuibur a heh lutuk kha tia lo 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 hmuam tawh suh tuibur kha ka ti a, chu pa chuan heti hian a sawi ta a ni, aa lo ni tak ang a, Pathian thu ka chhiar a ka tui em em mai a, tuibur ka chak a kan hmuam chiah chu maw ramhuain rawn tawng nauh nauh mai a ni a ti. Chu tu hmanrua nge khangte pawh kha khati ang bawiah kan lo awm a nih chuan Lal Isua hminga kalsan tura kan inbuatsaih kha a thain ka hria. Sual dovin thisen chhuak khawpin in la tang lo ve tiin Pathian thu chuan min hrilh a. Mahniah nu pakhat a nar tha lo a lo kal a, min tawngtai rawh a ti a. Zuk leh hmuam i ti em ka ti a, aw sada ka hmuam a ti a, i paih ve ngei a ngai ang Isua hmingin ka ti a. Ka testimony ka hrilh ang che, a ti a. Heti hian a sawi a ni, Mei hi ka heh em em mai a, ti. Tikhan ka paih a, Isua hming hian ka la leh reng mai a, hreawm hi ka ti khawp mai a. Tah chuan zan khat chu Ka zut miah tawh dawn lo che ka tia Isua hmingin ka paih a, zan dar 12 lo nih chuan mi tur nasa lutuk a, khawnge maw ka tia ka paih kha ka va zawng leh dawn a, hetia ka kal them them lai hian Pathian chuan sual dovin thisen chhuak khawpin i la tang lo min rawn ti a ti a ni dawn tak i ka ti a tichuan Meizial chu la lovin ka kir leh ta. Chuta tang chuan nitin ti khan ka chakna kha bova min hnehsak ta. Vawiin thleng hian vawi khat mah ka la zu leh lo tiin a sawi a ni. Sual dova thisen chhuak khawp atang kei chuan ti hian ka ti thin. Sa dai chak a, i hania thi nih pawhin i hmuam loh khan Pathianin sual dova thisen chhuak khawp atanga ngai ang che ka ti a, ka lo la over hret a nih chu maw? An chak a. An hahni pawh thi lova Lal Isua hminga an tih loh mai na kha Pathian thu tih dikna lo ni reng. Chuvang chuan kan Pathian thu hian kawng hrang hrangin tih tur min kawh hmuh a, tih lo tur min kawh hmuh a. Heng zawng zawng hi ngun takin chhiar ila, en ila, i zawm ang u. Chaw ni si lova engvangin nge tangka in sen a tih kha. Heng chaw ni lova kan senna zawng zawng taksa tan pawh tha si lo ho hi paih ngam turin vawiinniah hian Pathian mite hi Lalpan min cho a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Pathianin a thu kan han chhiar te kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen. Pi Nghak i sawi kha thil pakhat chiah sawi chhunzawm ve chak deuh mai ka nei a, a tawng hnem hle mai a, ka rin phak bakin kei pawn nia ka lo hriat ti mai teh ang. Chuan huai lutuk a ka la var pawh ngam lo pawh kha ka var pawh hawk hawk in ka hria a, ka thinlung takin Pi Nghak i sawi kha ka lawm tak zet a, Haimual Kohhrana rawn kan bawl tumin tum khat chu Nu pakhat hi kuva ei nasa khawp mai a, ni khatah hian 200 man te 300 man te ka ei a tia, chuan a rual hian pahnih te pathum te ka thial thin a tia maw? Chuan ka mut lai pawn ka hmuam reng a tia, enga tinge ka ti ka harh ve leh ka thial leh nghal tawh a tia, ka ti ei ei ve khawp mai kha kha, chuan kan rawngbawlna a rawn kal a, thlarau thilim tih kha ka sawi ni chumi tum chuan, chuan chu thlarau thilim khawihna chu a chang ta a, thlarau thilim awmpuina kha a chang ta a ni chu, chuan. Isua leh Beelzebul an inzawmna a lo nei lo aniang. Amah Pathian-ah Thlarau Thilim tih kan sawi a, Thlarau Thilim an lut chiah mai chu. Inkhawm ban atang khan a kuva kha ti khawp a edik kha tla tawp a ni. Chuan kum engemaw ti hnu fe ah ka inhmuh leh min chibei leh min la hria em a tia ka lo hre chiang tawh lo a. Khami atang khan kuva chakna hi pakhat mah ka nei tawh lo a, vawi khat mah ka lo ei tawh lo a tia. Pinga khi thusawi ka chhunzawm ta chiah ta ila, engtin nge keimahni addict te, keimahni ngawlveina te kha engtin maw tlak ang? Isua leh Beelzebul an inzawmna a nei lo a. Chuvang chuan keimahni ah a zung A bulpui, a luhka zawk kha engtin kan hnawh chhung ka ti, a huai zawk thlarau thil sawm luh mai tur a ni. Chu zawk chu kan chak a tur niin ka hria a, keimahni chakna in kan thei lo a nih pawn a huai zawk thlarau thil sawm lut ila, keimahni Pathian in a nia, a inneitu zawk lo lut rawh se. Tiraw, ngaiteh kawngkhar bula dingin ka kik khi tih hi kei chu thuk ngaih that thlak a niin ka hre lo a, han ngaihtuah chiang mah teh u, inneitupa zawk khan kawngkhar a kik tawh a nih chu. Inneitu pa zawkin kawngkhar a kik tawh chu a ngaihṭhat thlak tawh miah lo nia. Chuvang chu Isua hian tumah a ti lui ngai lo a. Maw kan rawngbawlna pawh thlarau thilim sawm turin mi kan ngen ṭhin a chhan chu thlarau thi mi thu mai mai la a va khawih nawk nawk ngai lo. Pathian hi a polite lutuk. Kan duhthlanna tumah min ti lui ngai lo. Kawng a kik mawlh mawlh mai ṭhin a. Kawng an hawn loh chuan a lut lo mai. Nimahsela tu pawn ka aw hria kawng mi hawn chuan a ti a ni. Chuvang chuan Pi Nghaki thusawi kan chhunzawm lawk teh ang. Keimahni kha ngawl zawng zawng vei kan lo awm a nih chuan Isua'n kawng a kik a ni. Ka hma chi thu rawn sawi kal tlang pawn kawng a kik a ni. Khami aw hria chuan kawng lo hawn ula, a ngam loh Isua Krista zawk lo sawm lut ula, Isua leh Belzebul an inzawmna a nei loh a, chunga zung zawng zawng hi chu a pawt phawi vek ang tih kha ka thinlung a rawn lang kha kan sawi ve leh lawk a ni. Ka hlawk hle mai keimah pawh i. Vawiin enge ka sawi ngaw tih ka lo i duang pawn ka lo inbuatsaih lawk tam lo khawp mai a. Chhan chu nizanah kan zo chiah a, chuan Pu Sanga min rawn phone kha tu zinga min kai harh tu nia. Chuan a lawm khawp mai. Chhan chu kan chau tlemin a kal tluang deuh hlek tawh a. I Setana hian ringtute nunah hian ti tawp a tum lian ber ni ka hriat chu kan tawngtai theihna hi niin ka hria. Tawngtaina hian thil an tih thei zia chu maw? Tu pawh mai hi intu leh fate pawhin unaute pawh ni rawh se, in thusawi, in thuhrilh chu an ngaithla duh lo ni mai thei, an duh lo thei. Nimahsela in tawngtai sakna chu tuman an hnawl thei lo a ni. Hallelujah! Mi kan thuhrilh chu an ngaithla duh lo thei. Nimahsela kan tawngtai sakna chu an hnawl thei lo a ni. Thil an tih thei zia chu maw? Chuvang chuan Setana hian ringtute nuna tih tawp a tum hmasak ber chu kan tawngtai theihna hi tih tawp a tum hmasak ber chu a ni. Mi a tawngtai theih tawh loh chu a thahrui a tawp tihna a ni mai. Tawngtai lem lo pawhin rawng hi a bawl thei nia. Kan rawng bawlna hi tih tawp a tum hmasa ber lo a nia. Kohhrana kan inhmante hi tih tawp a tum hmasa ber lo a nia. Kan tawngtai theihna zawk hi hme mi a tum hmasak ber chu a nia. Mi a tawngtai theih tawh loh chu a rawng bawlna a nung tawh lo. Mi a tawngtai thei tawh lo chuan engmah a thil tih a nung tawh lo a ni. Chuvang chuan Satan a tum hmasak ber chu kan tawngtai theihna hi a nia. Vawiina ka tawngtai puite ho hi chu inchangkang deuhin ka hria. Tawngtai thupuiah pawn Donald Trump a te a rawn tho a, inchangkang viauin ka hria. America ram pumpuia lehkhabu ziak ka chhiar pakhat chu Satanic, Satana betute an puithiam pakhat piangthar hian a sawi chu John Ramirez a nia. Ringtute leh rawngbawltu tih tluk tuma kan beih reng reng a, kan va beih hmasak ber chu tih. Keimah hi mi lo beih dawn ta se, min tih tluk tum ta se, anmahni ai kan beih hmasak chu anmahni tawngtai puitute kha kan beih hmasa thin an ti. Tawngtai puitu an neih tawh loh chuan khawnvar a tui nei lo ang an ni ti. Chuvang chuan tawngtai puitute tawngtai nei a tui chu ni ti. Chuvang chuan Setana pawn tih tawpa tum hmasak ber chu kan tawngtai theihna hi a nia. Ka nunah pawhin ka chak a hnar ber ni ka hriat chu. Tunah pawh hetiang ang rawngbawlna Lalpa min kep tir chhan nia ka hriat pawh hei sawina hun remchang niin ka hria. I tum danga kan dinte chuan thupui neiin thu kan sawi thin a, a lo remchang tawk lo thin a. Amah khawp mai ka thinlung a fiah chu hei nangmahni ang ka pi te ho ka nu te ho in maw hetah pawh nangni pawh ka hriat lem lo te ka hriat tam tak te tawngtai khawl tawngtai pawl in lo awm a ni. Tah chuan Chanmari lamah te pawh an awm anga khatiang khan tawngtai pawl hi hmun hrang hrang a lo awm a ni. Dik taka sawi chuan nangni chuan in sawi duh chiah lo maithei. Hetia thahnem ngai deuh kan han tih let let ve hian awmzia lutuk hi nei maw ni aw tih zawhna nei chang hi awm a ni tiraw. Kan han tui deuh pawh hi chuan khawi eng emaw te cross te kan han phun a tiraw. Kha cross khan awmzia nei tak tak em tih hi han ngaihtuah leh leh pawn kan tui a, a tha niin kan hria tih chu kan ti ve a. Nimahsela kha han eng tak tak nge rah chhuah tih hi kan ngaihtuah let a tiraw. A chang leh kawng te kan han zawh ringawt a. Kan venga Isua lal ber rawh se tih kan kan au kual a, kha khan eng nge niang rawh a chhuah tak tak em tih kan ngaihtuah hian hei chuti lutuk hian a chhuah loin kan lo hre thin pawh ni maithei. Hei mei khu hi a kang ve leih leih in ka hria, a chho ve leih leih in ka hria. Chu chu ka sawi duh taka chu hmun hrang hrangah, hmun tam takah awmzia pawh awm tak tak em tih pawh hre lo. Mahse thahnem ngai taka Lalpa mite lo tawngtaina leh thahnem ngaihna khami mei khu kal chho khawm in fin khawm kha Chu Pathian chhana chu ka chang niin ka hria a ni. Lalpa chu fak em rawh se. I hei ka thawh chhuah a nih pawn ka hre lo tak zet a. Pathian thil pek a ni tak nain ka sawi duh leh ka inhmuh fiah dan ber chu maw ka pi te ho in ti mai tiang maw kan nu leh pa te ho in thahnem ngai taka a sawt tak tak em tih pawh hre lo mahse ram leh hnam thalai te nun Mizoram an hmangaih avanga an lo ti ve let let infin khawm khami maicham meikhu kal khawm Khami chhana khi kan hmu mek niin ka hria a, chu in tawngtaina zawng zawng hi a thlawn lo a ni. In tawngtaina hi a chhan in awm mek a ni. Hallelujah! Mi tam takin an chhawr a ni. Aw van kan thlen hnuai han en thei lo maw? In hriat miah lo te hi a niang. Chumi an tawngtaina kal tlang chuan ka chhang a, Frederick-a kal tlang khan ka hmuh tir alawm. Maw? Chumi kal tlang chu ka hmuh tir alawm. Pi Nghaki kal tlangin ka hmuh tir alawm. Chuvang chuan kan tawngtaina he leiah hian a chhana kan hmu lo nih pawn van kan thlen hunah kan la hmu ngei ngei ang. I tawngtai puitute tawngtaina hi kei chuan ka chakna ber anin ka hria a. Sawi duh ber chu tawngtai tlat ti ania. Inbual hian tawngtai tlat tia sawi ngaih chhan chu keini angin rawngbawlin in feh chhuak tak tak thei tawh lo va, kan sin ang pawhin in zin ve thei tawh lo chiang a ni. Chuvang chuan in theih lian ber leh ropui leh chak ber chu tawngtai tlat a ni. Inchhungkaw tan pawh a nia, ram tan pawh a nia, chuvang chuan tawngtai tlat tih ka sawi duh a. Genesis bung sawmpakua chang 22 tih hian ziak a ni. Tin heti hi a ni a, Pathianin Phaizawl khuate tih boral laia, Sodom leh Gomorrah maw? Phaizawl khuate tih boral laia, Lot awmna khuate tih boral lai chuan, a tih boral lai chuan, Pathianin Abrahama chu a hre reng a, Lota chu boralna zinga ta a tir chhuak a. Sodom leh Gomorrah khua, Lota awmna khua Lalpana tih boral dawn lai khan, engati nge Pathian khan Lota lak chhuah? Lota fel vang a ni miah lo. Lota tawngtai taimak vang a ni miah lo. Pathian zawk chuan Abrahama tawngtaina a hre reng a ni. Hallelujah! Hei ni ka sawi duh chu a ni. Tuna intu leh fat leh kan thalai puite hian maw unaute u, maw kan thalai puite hian he khawvela boralna khua an awm mek a ni. An fel lo. Chhuah ngaihna pawh an hre lo. Boralna khua an awm mek a ni. Nimahsela maw, in tawngtai sak tlatna avang hian Lalpana van ti koh te a tir ang a, boralna khua ta la chhuak ang. Hallelujah! Chuvang chuan lawm, Abraham anga Sodom leh Gomorrah khua tan tawngtai tlat mi Lalpana mamawh a ni. Chu chu in Lalpana zawn ni. A ropui ka ti he thuin ka nun a van hneh thin tak. Hei hi min tawngtai leh thin. Boralna khua, Phaizawl khua a tih boral dawn lai khan Pathianin Abrahama chu a hre reng a, Lota chu boralna khua ta a la chhuak a. Maw, Pasanga fapa hi mawi lo ni ta se, mawi chu boralna khua ta awm laiin Pathianin Sanga tawngtain chu a hre reng a, a la chhuak a. Lota fel vang a ni miah lo. Zir lo viau mah se, Pathian ngaihsak lo viau mah se, inkhawm tum miah lo mah se, khawvel lamah tlan tlat mah se, a nu leh pa te intawngtai tlat chuan intawngtai chu Lalpan a hre reng dawn a ni. Hallelujah! Chu intawngtai sakna avang chuan boral la khua ta an la chhuak ang. Lalpan a chhan tur tawngtai na hi a mamawh alawm. A chhan tur tawngtai na hi Lalpan a duh ber mai chu a mamawh chu hei hi nia. Aw, ringtute hi maw kan tawngtai thei lo lutuk hi mak ka ti lai chu a ni. Mak ka ti tawp, mi pakhat in fiamthu in sawi dik hi ka ti lutuk. E, keini kohhran chu tiin kohhran ka sawi lawng a maw? Kan han tawngtai thei lo lei leng khawp mai a ti. Nila, inrini zan te hian, tawngtai inkhawm zan te hian kan tawngtai tak tak ai thupui kan thawh chhung hi rei zawk a ti. Hei kan tawngtai thei lo thupui kan thawh chhung hi rei fe zawk a ti. Keimahni kha ka lo chhiar chiah lo a maw? Kan thupui thawh chhung hi kan tawngtai chhung rei zawk ang aw. Ringtute kan tawngtai thei lo lutuk a nia. Tiraw, var pawh hawk tawngtaina. Chhan tham tawngtai na hi kan bei lo hrim hrim a nia. Daniel-a kan ti 21 a tawngtai kha ropui ka ti tawp. Bible lo en chiah mah ru Daniel-a kha aw. A tawngtai tirh ni khan Pathian in a hria ti. Kan tawngtai na lalpan a hria a ni. Hallelujah. Kan thil tih sual pawh hria nih chuan kan tawngtai chu a ngaithla teh meuh mai. Kan Pathian beng a ngawng lo hrim hrim. I thil tih sual pawh hmutu chu i tawngtai na a hria lo. Nimahsela maw Daniel-a kha A tawngtai ni 21 a tawngtai a, ni 19 chaw nghei tawngtai a neih ni khan e, ni 19 lai chu ka nghei tawh, a ni lutuk tawh lo tiin beidawng se, hnih khat ni a chhana hmuh tur kha hmu miah lo ang. Ni sawmpakua, ni 20 ni a beidawng se, ni 20 ni thaw lawm, duh tawk tawh mai ang tia a tawngtaina kha bansan se chhana hmu miah lo ang. Nimahsela beidawng miah lo a tawngtai tlatna khan chhana hmu a ni. Hallelujah! Tunah unaute in tawngtai chhana in la hmu lo ni pawh in hre mai thei. Nimahsela tawngtai tlat ro. Ni 21 Daniel a thleng ang khan in chhahna ni hmuh hma tawngtai ro. In tawngtai Lalpan in tawngtai tirh ni khan a hria a ni. Hallelujah. Setana tum ber chu maw i tawngtai theihna i ti tawp a tum alawm. Lalpa luh thuk mahni hneh theihna tawngtai luh thuk hi a ngai nia. Stephen-a kha a lut thuk awm hi ka ti ka ti lutuk a maw. Stephen-a nun han ropui sia kha a lut thuk awm. Tawngtaina khan a van lut thuk awm hi aw ka ti a. Stephen-a lu thuk lutuk kha lunga an den hlum dawn lai khan maw lunga denna chu na ang tawh lunga an den dawn lai an den dawn lai an an vawm sawk sawk lai khan. Amah dengtute khan Stephen-a hmel chu van ti ko hmel angin an hmu thei. A ropui sin, keini ve tawh lo kan zinga mi pakhat hi kan pheikhawk in an vawm rawn ila van ti ko hmel ang chu kan hmu lo chiang ngawt ang. Amen. Kan pheikhawk in an vawm ngawt chu ila tilo van ti ko hmel ang chu kan hmu tawh lo chiang ngawt ang chu. Stephen-a kha chu maw lung an din lai pawn a dengtuten van ti ko hmel angin an hmu thei. E ka inchhungkhur ah tiraw, sual in min den sawk sawk lai te, harsatna in min den sawk sawk lai te, khawvel in min den sawk sawk lai te hian keimahni zawk Lalpa kan lo inti chak chuan hnehna hmel kan lantir zawk thei a ni. Hallelujah! Chu zawk chuan ringtute chakna chu kan tawngtai tlat nei Lalpa kan lawmna hi kan chakna a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Thu tam sawi a tul tawh loin ka hria, ka sawi duh pawimawh lai ka lut dawn a, thu tlem chiah ka sawi tawh ang. Van hi Bible tawngkamah chuan chhawng thumin a then thei a ni. Lo vawng reng lo a pawimawh a ni aw hei hi. Van hi chhawng thumin a then thei a, a chhawng hmasa ber chu hei kan hmuh thei van hi a ni. Chuan a chhawng nian chu Ephesi bungrukah Bible pawn a sawi kha, kan buante tisa leh thisen a ni lo. Lalna leh thuneihna he thim chunga roreltu van hmunah te thlarau sual ho awm te a ni zawk a ti. Thlarau sual ho awmna hi van hnihna chu a ni ta a ni. Kan hrethiam em? Van khatna chu kan hmuh theih van hi a nia. Chuan van hnihna chu he thim chunga roreltu van hmuna thlarau sual ho awm a ti, van hmun kha van hnihna chu a ni ta a ni. Chuan van thumna chu tirhkoh pawla'n van thumna meuhah lak chhoh ka ni tih kha Korinth ni bung 12 ah chu chu paradis a ni. Van hi chhawng thum angin Bible tawngkamah chuan then theih ta a ni chu. Kan hmuh theih van, rammawi a awmna hmun van hnihna, van thumna paradis tiin Bible tawngkamah a then theih ta a ni chu. Pawimawh lutuk a ni chu chu. Chuan Daniel chungchang ka sawi zo chiah. Kan tawngtai tir ni hian Lalpan kan tawngtai a ngaithla a ni. Hallelujah. Engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh pawn Pathian chuan kan tawngtai dan tur kan duh kan mamawh a hre vek. Tawngtai chhanna hi maw dil thiam, chham thiam, chham mawi a inghat miah lo nia. Kei chham thiam lo chi hi ka nia maw. E Isuan Lazara kaih tho dawn te khan a van chham dua lo tak ka ti hrem. Chham dua a inghat miah lo nia. Kan dil tur hi kan dil hmain a hria. A thunga kan dil ah hian chhanna hi a awm a. E sawi tur ka van ngah leh lawih si ve. I an tia lo indopui pahnih indopui America indo lai khan maw i Iraq leh America indo lai khan an ti maw heti lai khan Iraq ho khan ralthuam in nei tha lo lutuk a an tia America chu ralthuam nei tha lutuk rocket ten an sai pawp pawp a ni Iraq ho khan America kah let ve an duh bawk si an tia tah chuan rocket kah chhuah ve an tum khan ti tak tak a ni an sawi nia chuan sabeng tung pakhat hi rocket hi rawn phurh chhuah tir an ti Chuan rocket an kap chhuak ve pawp a, an tum kha fuh leh fuh loh kha Iraq sipai ho kha in an tlan lut a, BBC an chhuah nghal a an ti. An ralthuam chu pui lo khawp mai. An kah chhuah khan a tum tak a sai fuem tih an hre lo a nia. Hei kan tawngtaina hian maw a tum tak hi a sai fuem Ti kan hriat a ngai nia. Kan han cham duh a tum tak tak pawh hi fuai maw hi ka tia. Pathian hi kan bawl a maw te hi ka tia maw. Tak tak alawm. Hei i fa ka la nei lo tlangval ka nia. Fa nei lo fiah tur nia. Pasanga hi a fapa in maw rawn dil che. Ka pa i ka pa Pu LB Sang LPS a thawk LPS 5 enkawl thin i ni a. Camera man i ni bawk a maw. Vaivakawn a in i nei bawk a. Ka pa kawr mi lo lei teh. A ti kha ngai em? Ti duah kha kha pasanga chuan rawn ti se, eh ka fapa hi ka ti nge LPS a thawk ka nih thu te sawi kher a. Hei camera man ka nih thu te sawi kher a. Keini hi tiraw, Lalpa hi tiraw, Lalpa nang chu van chunga i thu a, lei khi i ke nghah chhan a nia, ropui ber i nia a ti tih chiam a tiraw. Hemi avanga chhan tur hi ni lo hrim hrim. Ka ti ka fate hu lei khaw ti mi ti vak vak le. Ni lo, a ba Ka pa kan tih mai hian maw a mang an chuan ka pa ti se a pa thinlung chu khawih nghal ang. Hallelujah. Chu zawk chu nia kan chhan leh kan chham dawk thiam avanga Lalpa min chhang a ni lo va. Naupangin a pa tan tihsak thei vak a nei lem em? Tihsak thei a nei lo em avangin a pa zawk a che thin. Tihsak thei a nei lo em vangin nausen pawh a pa zawk a khawih che thin a ni. Chuvang chuan maw tawngtai mite hi kan ti teh ang. Chham duahin Lalpa innghat lo a, tihvul a innghat lo a ni. Nu pakhat ka tawngtai a, zing a nia ka tawngtai a, tah chuan kan tawngtai zawh chuan hawi chho a, i zo to mi a ti a, a ho a ti ang reng khawp mai a maw, i zo to mi a ti a, tah chuan aw zo ti en ding leh kal thei thawng ka ti a, ding ah kal tho ta anih chu. Hei mi chang ka tawngtai chu ka inchham lungleng kual vel a hre em, a point tak hi kan hre lo reng reng a maw, chutiang tur chuan lo Isuan Lazara kaih tho dawn pawh khan a ho a nia, mithi kaih tho dawn a ti rawh. Kei i damlo tawngtai tur pawh kan beih nasa teh hei chheih chheih hian ti kual a tiraw. Kan rawn beih nasa teh reng a, a chhahna tak tak kan hmu lo a nia. Mahse Isua ve thung chuan engtin nge tih kha a tawngtai ho sin a ti duah lo reng. Lazar lo chhuak rawh ti chiah sawi mi thi tho tho. Chu chu ni, tawngtai hi maw unaute ka sawi duh chu chham vula chhan thiam a inghat lo va, nangmahni keimah in awm a, ka thu nangmahni awm phawt chuan in duh apiang dil lo in tan ti aniang. A thu ang zawk a kan dil hi ngai lo. In dil a in dil dik lo vangin in hmu lo a tia. Kan duh angin kan dil a, kan thiam danin kan dil a, kan tlawn a, Tiraw, ka pa Pu Sang camera man LBS a thawk kan han ti kual vel tiraw, ka pa engkim ti thei ni vanah daih i thu a, van i thut phah leh i nghah chuan kan ti kual vel a, a pawina kan lut lo kan dil dik lo, kan duh danin kan dil alawm, ni lo a thuang hin kan dil tur a ni. Chuan a bung sawmpanga sawi a ni, a thuangin lo dil lo, a thuangin dil chuan i hmu dawn a ni, Lalpa chu fak em rawh se. Chuan chu kan tawngtai theih hi ngai ni, kan tawngtai tak hi ngai, a thuang zawk kan dil a ngai. He ka tum lo ka kal kual zel mai a, tah chuan le van chu chhawng thum ah khan lut leng aw. Tah chuan van hi chhawng thum a awm ta a ni. Mi tam tak tawngtai chhah loh a nih na lutuk hi ka hmuh dan chu ni ta maw. Tah chuan ania kei hi ka tawngtai dawk lo lutuk a Lalpa min chhang tho a ni. Kha ka tawngtai rei loh ka tihna a ni lo va, ka sawiin kan hrethiam ang. Tawngtai rei loh ka tihna a ni lo. Lehlamah chuan min han buk chiau in nitin darkar hnih ka tawngtai thin tih ka sawi thin. Thalaite ka chona ve thung a ni hei hi. A chhan chu luh theihna Lalpa nena invar pawh hawk tawngtaina hi a awm a ni. Mahse tawngtai dan kan thiam lo zawk tih ni ka sawi duh chu a ni. Chuvang chuan Lalpa nen a len dun thei a, a inbiak mawlh mawlh thei a, thian angin a inkawm thei a, Lalpa nen engkim a ti thei a. Tawngtai kan tih chhingchhia bungbut kut reng hi ni kher lo va. Mai mi chhing chu tawngtai tum chuan nikhat ei tawngtai tam thei teuh lo maw? Chuvang chuan mai mi chhing chauh ni lo, engkim ti pahin Pathian a biak theih. Rawngbawltu pakhat hi a sawi lo, ka tawngtai rei ngai lo, tawngtai lo inkawm rei ngai lo a ti. Keini kan tawngtai tum chu kan bei tlawk ve lutuk a tiraw. Mahse kan tawngtai chhangkhat lutuk hi ni buaithlak chu ni. Chuvang chuan maw kan tawngtai rei duah hman lo ni maithei. Darkar hnih nitin hun i pe thei lo ni maithei. Nimahsela tawngtai lo in awm rei suh. Engkim ti pahin Pathian a biak theih. Thleng sil pahin Pathian a biak thei a, hmun phiat pahin Lalpa a biak thei a, bazar pahin Lalpa a biak thei a, engkim ti pahin Lalpa a biak mawlh mawlh thei ni. Lalpa chu fak em rawh se. Chu tawngtai tlatna zawk chuan a ni. Boralna khua ta te mi chhan chhuak thin chu ni. Lalpan a hriat reng a ti, a an mawi tak em. Lalpa hriat reng kan ni hi ngai. Lalpa kan biak reng hi lo ngai zawk a ni. Tah chuan le kan tawngtai ta, kan tawngtai tirh ni hian Lalpan kan tawngtaina a ngaithla a ni. A hria a ni. Kan thil tihsual pawh hria chuan Lalpan i tawngtai pawh a hria a ni. Lalpa chu fakem rawh se. Nimahsela ka sawi duh chu maw, he kan tawngtai chhanna hi lo ngaithla mah teh u. Van thum a awm a, Keini van hnuai atang kan tawngtai a tiraw? Van thuna Paradis Lalpa bulah kan tawngtaina a thleng chho a. Chuan Lalpa atang chhanna kan hmu a ni. Hallelujah! Chhanna kan hmu. Nimahsela chu chhanna kan hmuh tak a chu maw? Van thumna atanga chhanna lo chhuk hi van hnihna hian kan buan te tisa leh thisen lo buan a la ni tlat thin. Lalna leh thuneihna he thim chunga roreltu van hmuna thlarau sual ho awm te a ni zawk. Pathian atanga chhana kan hmuh reng si hi keimahni hnen lo thleng lo tam tak hi awm mai. Mi tam tak ka tawngtai sak hian ka tawngtai sak avanga chhana ni lo, an tawngtai chhana phuarna phel a dam a ka hre teuh. Pathian in damna lo dil tawh thin a, Lalpa'n van thumna atang pawn a pe a, mahse van hina zawkah phuar lo ni thin. Kan hrethiam em? Inchhungkuah pawh, sum leh paiah pawh, hriselna pawh, Lalpa ni hnaihna pawh, eng thlarau lam malsawmsakna pawh a ni ang. Efesi bung khatah chuan entik lai pawn Lalpa'n thlarau lam malsawmsakna min pe reng. Mahse engati kan dawn si lo. Kan buan te zawk hi ni, kan hriat angai chu ni. Van in a inbuan a lo ni thin a ni. A tak a ni he thil hi aw. Thim chunga roreltu rawn lo rel ve tlat a. Chuvang chuan Daniel-a buah khan a chiang lutuk. Kha Daniel tawngtai chhana rawn thlen chiah khan maw engtin nge tih kha Vantigo Mikael-a rawn thlen khan Persia ram lal hotu nen ni 21 chhung kan inchai a tih kha lo en mah ro, lo en chiang mah ro. Persia ram lal hotu tih chu enge awmzia kan tih chuan a tirah ka sawi tawh, Sitei khawi kip a awm ve vek a ni lo. Chuvang chuan ram awptu a nei thin a ni, ram awptu nei thin a. Aizawl awptu nei a, Vaivakawn awptu nei a, Mizoram awptu nei a, India ram awptu nei, kan hrethiam em? Khatiang khan awptu nei thin a ni. Tah chuan maw Daniela kha, a tawngtai chhahna kha, Persia ram lal awptu, kha thim chunga roreltu, lalna leh thuneihna, khami chunga ramhuai lal khan a tawngtai chhahna van ti ko kha a lo ti buai ve a ni. Kan hrethiam em? A tawngtai chhahna van ti ko a lo ti buai a ni. Kan hrethiam tam em? I tawngtai chhana tam tak hi maw van ina zawkah hian he awptu ramhuaiin a lo ti buai ve thin. Chu chu an hna lawm. Pathian atanga malsawmna in dawn lo hi lawm a duh. Ruk hmang a nih hi. In tawngtai chhana a lo ru thin alawm. Kan hriat angai chu chu. Daniela te pawh sala an tanna khan khami ram awptu khan a lo ti buai tlat. Daniel-a bung sarih bung leh bung kua lo chhiar ro. Tah chuan sawi lo, Persia ram la lawptu nen ni 21 chhung kan inbei a, a ti. Vang ti ko khan maw? A tawngtai na kha hni khat nia hmu chauh a rawn var pawp hawk a ni. Nang pawh var pawp hawk khawp a i tawngtai a ngai. Chuvang chuan mei tawngtai chhan tam tak hi van ni nain tam tak hi maw thlarau mit min ti meng se, i dilna awm reng si, Lalpa pek tawh si, Lalpa atang rawn chhuak si, van nian tangkhang engzat hi nge awm ang aw? Ruhmang pan engzat nge lo chelh sak ang che aw? A tam ngawt ang inhrethiam em? Van ni nain phuar a ni thin ania, he thlarau indo nei kan hriat a ngai. Tisa leh thisen ni lo, he thim chung roreltu hi ni kan buan dik tak a chu. Rawn kan bual dawn apiang kan rawngbawlna tur vengah hian kan va kal a, chawnghei tawngtai kan va nei lawk ziah thin. A chhan chu maw, van malsawmna dawn kan duh chuan van ina phuarna kan lo va phelh hmasa ka ngai. Chumi lo chuan kan rawngbawlna hi a pawp tlang tak tak lo fo thin a nia. Kan lo va hneh hmasa thin thlarauah hian. Chu chu ngai nia, in chhungkaw pawh ni ngei ang tiraw, in dil thin chhung inkhawm in hmang ve sia, in tawngtai ziah. In tawngtai pawn Lalpan a hria hriatna kan nei ve sia, min chhang ngei tih hriatna kan nei sia, ngate kan hmuh si loh. Van hian hei lo tangkhang thin alawm. Chu chu lawm thuruk chu maw? Chu chu lawm min ruk sakna bawk chu. Tah chuan le engtinge thuthlung tharah Lalpan mal min sawm le? Vanram chau bi te ka pe cheu. Lei eng pawhin phuar vanah phuar a ning a, lei eng pawhin phelh vanah phelh a ning a ti. Hallelujah! Vawiin Isua Krista mingin nangmahni Lalpa malsawm sakna van ina phuarna zawng zawng chu Isua ming phelh ni rawh se. Hallelujah! Ti lo ti thin ro aw, in tawngtai chhanna van ina phurna awm zawng zawng Isua Krista ming lo phelh thin ro. Lei phelh chu vanah phelh a ni dawn alawm. Hallelujah! Daniela chuan maw a tawngtaina su pawp turin van ti koh a mamawh a ni. Nimahsela kei chu Isua'n vanram chabi min pe a ni. Hallelujah! Lalpa su fak em rawh se. Vawiinah hian lo hre tawh rawh, ka tawngtai hian ti hian ka ti thin. He ka tawngtai chhanna awmtu lo ti buai thei tu awm zawng zawng chu Isua ming ka phelh e ka ti ziah. A chhan chu keimah malsawmna tur hi maw, sum leh pai malsawmna tur te pawh a ni ang maw, engkimah taksa pawh Lalpa nihna thu thar dawlna tur te pawh a ni ang. Heng zawng zawngin min ruksak hi tum thin a, chumi phuan chu Isuamin kan phelh thei lo. He thuin ka ti kan hriat lo aw ka ti. Kan chhana tur tam tak inchhungkaw rek rekna thuruk pawh a ni ngei ngei ang kha thil kha. Phelh a ni dawn a ni. Hallelujah. Chu lam Satan-a'n tih tawp a tum chu maw, Lalpa tang chhanna ka hmu lo i ti ang a, Pu Sang ngei pawh a ni ang. A damna chu tawngtai tir niin Lalpan a pe daih tawh ang. Mahse engvang nge ni ang maw? Thil dangah pawh a ni ang, entute atang pawh a ni ang. Lalpan a ti dam daih tawh ang cheu. An chian tawh zia chu maw, Lalpa hian dam lo a ti dam ka hmu hian vawiina ti dam chawp hi pakhat mah ka la hmu lo. Engvangin maw kum sang hnih liam tang khan a ti dam vek tawh a ni. A vuakna vualah ti dam kan ni dawn a ni lo. Kan la niang a ni lo, a vuakna vualah chuan tihdam kan ni ta. Hallelujah! Kan ni ta a ni. Kan ni tawh zawk a ni. Beng tha lo te pawh in awm natna hrang hrang in sawi ta lo. Tihdam chawp ngai pakhat mai in awm tawh lo. A la tidam ang tih pawh awm lo. A vuakna vualah tihdam kan ni ta. Hallelujah! Tihdam kan ni tawh. Malsawm kan ni tawh. Chu Krista Isua thlarau malsawm sak a tinreng a mal min sawm sak a chu van in a inphuar a lo ni zawk alawm. Kan chang lo mai mai thin alawm. Van in a phuar lo nia, keimahni van a rawn thleng thei lo alawm. Nimahsela chu phuar chu entute zawng zawngah leh vawiin hian Isua ming i phelh ni rawh se. Hallelujah! Damna lo thleng rawh se. Zalenna lo thleng rawh se. Hallelujah! Chu zawk chu in unaute u, chu zawk chu kan mamawh vawiin hian. Ka tawngtai sak cheu vanga dam chawpna hi ni tawh lo. Isua Krista tihdamna kan ni kan chan tawh zawk hi phuan chu Isua min phelh ni rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Inchhungkaw sum leh paiah pawh ni rawh se, thlarau lam malsawmsakna pawh ni rawh se, tihdam chawp ngai ni tawh lo. Isua Krista tihdam kan ni tawh na phuan zawk hi Isua min phelh ni rawh se. Hallelujah! Chu zawk chu ni vawiin unaute kan mamawh chu lo hre tawng che. Chu chu ni kan chan mamawh. Setana tum ber chu maw Lalpan min pe lo tia min chhang lo, min ngaihsak lo tia i tawngtai theihna kha tih tawp a tum. Lalpa laka beidawn tir che tum, nun chau pek che tum. Nimahsela maw Lalpa kan lawmna chu kan chakna a nia. I tawngtai nen Lalpa i fakna i lo tawp ngai suh se. Vawiin a tharin Lalpa lo fak leh rawh. Hallelujah! Hallelujah! I tawngtai a ngaithla a ni. Huat tur dik tak chu ruk hmang pa hi ni. Kan hmelmah dik taka chu amah zawk hi ni. Buan tur ni loin min buan tir a tum alawm. Tisa leh thisen, keimahni leh keimahni mihringpui kan inbuan a. Hei min buan tir a tum alawm. He mite zawk hi buan tur a ni lo. Vanina zawk a hneh tur a ni. Ruihtheih thil a buai chhungkaw in nem. Hnaivai nem. Tisa leh thisena inchei tur a ni lo reng reng. Khatianga mi inbuan tir a, chhungkua mi hmelmak tir a, chhungkua kut mi inthlak tir a, chhungkua mi innghin ngo tir a, inhmangaih tak te inhmangaih lo tir a, chaw pawh kil ho thei tawh lo, in khatah pawh cheng ho thei tawh lo, tisa leh thisen taka mi inbeih tir hi tum alawm. Kan buan te tisa leh thisen an ni lo. He thim chunga roreltu Vanpla thlarau sual ho te vek hi alawm an nih. Vawini ringtute in buan tur dik takin buan a chang hre ang u. A ni lo hi min buan tir a tum a, a bei lo turin min beih tir alawm. A bei tur dik tak point ah kan chhun fu lo. Hei vai kan hneh thei lo. Kan sai fuh thei lo a ni hi. Vawini erawh chuan Isua Krista mingin phuarna phelh ni rawh se. Hallelujah! Thu takin hriang a bawi a ban ang che u tih kha. Chu zawk chu unaute vawini kan mamawh chu ni. Buan tur dik tak lo buan rawh. Inchhungkua Lalpa Lalram thlentir i duh chuan hneh tur lo hneh hmasa rawh. Van hnihna hnehna lo chang hmasa ang che. Hallelujah! Van hnihna hnehna lo chang hmasa ang che. Chuan Mizoramah hian rawngbawltu ka ni tih min hriat hma hian fiamthu in ka sawi thin. Vanah hian milian ka ni hmasa tih ka hria ka ti thin. Vanah hian ka lar hmasa tih ka hre tlat thin. Lalpan sawitu min ti tih ka hria he thu hi maw. Vanah hian ka lar hmasa tih ka hre thin a nia. Vanah ro khawl ro a tih hi maw. Engtik atang hi kan khawl ang a ngaihtuah teh u. Vanah pawisa in la mamawh dawn mi? Vanah rangka chak in mamawh mi? Engmah kan mamawh lo Beram no kan nei ni. Beram no chu kan tan eng a ni. Lalpa fak thin ko kan a inhmang thin theih tawp a Lalpa tan chhuah thin. Maw lawm chunga Lalpa rawn bawl a, fak hla chhe chunga biakin hung chhunga kal thin te pawh Site tum ber chu i lawmna ruk sak che tum a, Lalpa i fak theihna lak sak che tum a, i Lalpa i fakna leh i lawmna lak sak rual i chakna a tawp a ni mai. Lalpa kan lawmna hi kan chakna a nia. Sum leh pai chakna kan nei lo ni mai thei tiraw? Mi thil thei chakna kan nei lo ni mai thei, Lalpa kan lawmna hi kan chakna a nia. Kan Pathian zia van duam tak em aw! Amah kan fak a tawp hi phal lo. Joseph-a tan Lalpa an fak ta zai mai ni kha. A tawp a phal lo reng reng. An hmelmah te an dohna tur an thlen Bereka ruam an va thlen chuan maw an hmelmah te khan lo tlu phung mai ni chu. Lalpa fak lo vaih chuan mahni an hmachhawn dawn tihna a nia. Unaute hi chakna thuruk a ni. Lalpa i fak lo vaih chuan i buai a nangmah i hmachhawn dawn. I hneh kher ang em ka hre lo. Mahse Lalpa i fak tak zaih chuan maw Lalpa lamah i fak a tawp a phal ngai lo va. I hmelmah te zawk a lo beihsak cheng a, Lalpa hneh tawh sa hmuhin lawm chungin amah fakin i kal leh zel dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fak em rawh se. Vawiin Lalpa fak tawhtu zawng zawng te u, In chakna ber tur chu Lalpa fak leh ro. Lalpa namah in fak a tawp a phal lo. Ka nunah pawh thu van sawi em, harsatna ka tawk thin. Aw buaina ka tawk nasa ni aw. Pastor pakhat hi a sawi lo. Ka pu thlehna i tawk ve ngai em tiin an zawt a maw. Nangnin pathum in tawh chuan kei chuan sawm ka tawk ang a ti. Aw mi tam tak hian thlehna panga an tawh chuan 30 ka tawk ang. Tlangval kan la nih hi, thalai kan la nih hi, a tam a ni aw, khawvel hi tlukna tura siam an ti tawp leh nghal a nia. Ka va han tawk hnem tak em, harsatna ka tawk a rawngbâwl chang a neih loh khawpin ka hmang ang ka beidawng thin. Nimahsela chutih lai pawn Lalpa ka chet tir dan chu amah ka fak ta zaih thin. Amah ka fak a tawp hi a lo phal lo va, ka hmelmah te min lo va hneh sak thin a, midang thinlungah te thu lo va sawi thin a, a tak taka ka va hmachhawn dawn chauh chuan hneh tawn lo ni thin. Hallelujah Amen Hallelujah Mi tam tak thinlung hneh duh pawh ka nei thin. A ngaihna hriat loh pawh ka nei thin. Ka va beih chuan ka hneh lo mai thei. Ka va thlem chuan ka ti lungawi zo lo mai thei. Mahse Lalpa ka fak ta a ni. Hallelujah Lalpa ka fak ta a ni. Chu Lalpa ka fakna zawkah chuan ka hmelmah te min lo va hneh sak thin a, anmahni ka va thlen chuan hneh tawh lo ni thin a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Vawiin hian maw unau deuh buan tur dik tak buan ula, Lalpa lo lawm thar leh ang che. Ka lo ti tak mai Lalpa chawi mawi thar leh ila, Lalpa fak thar leh ang u. Lalpa nih tawngtai leh ang u, a tawp thleng tawngtai la, var pawh tawngtai la nei ang. A lawmawm hle mai. Pathian a inpuang a, vawiinni hian a mite rilṭam a awm phal lo kan Pathian chuan a van man a tharin min chawm leh ta a ni. Pathian hming chu vakin awm rawh se. Kan chakna kha lawmna tia chak turin vitamin a sang a tel ten kan leng kan chak thei lo. A man kha engzah nge tih kha a thawn a ni. A thawn a ni. Hallelujah! I dawng duh ve dawn em? Sorkar in a thlawhna thil a sem dawng thiam viau si. Van sorkar in min pek dawng thiam lo teh u. Josefa unau te pawh an ip a pawisa kir leh kha lo an buaipui. Hallelujah! Sir tlang atangin hmelmain an ruk sak kha ni thum chhung rangkachak leh puan leh silhfen an thiar a ni. Hallelujah! Keini pawh min lo ruksak tawh zawng zawng a chhia hlawh kal tlangin Lalpan min lak kirsak a ni. Pathian hming chu a pawimawh se. Indo na chu Lalpa indo na ania, hnehna pawh Lalpa ta a ti. A silai hi lo vuan tawh si aw. Mizo chu kan vuan thiam lo, thiante hi sakhi maw te an kap mai mai. Lalpan a silai hmet rawh se. Hallelujah! A zen hi sawh mar rawh tawngtai na in. Mi fel tawngtai chuan kum hum leh a chanve rua sur tir lo va. Meipui a kai a ko thla, maicham a kang a ni. Hallelujah! Pawisa Pathian kan fak dawn ni, Pathian fak kha hnehna a nih si avangin Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha rilru a lang tlat mai a ni. Pathian fak kha kan chakna a nih si chuan chak mamawh ka nia, Pathian kan fak dawn ni. Lalpa i fak teng Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha a thei thei ban kan phar anga puite'n mian hruai leh sela. Aw Pathian nang lal ber i ni kan Pathian chibai bukin a thuthianghlim i ngaithlang u. Psalm 66 na Psalm 66 na chang sawm 11 12 thu hi Pathian thuthianghlim ka lo chhiar ang e. Aw Pathian nangin min fiah a, tangka raw fiah angin min fiah a, nangin lenah min hruai lut a, kan kawngah hian phur rit tak i nghat a, mihringte tawlai lir chunga chuangin kan lu chungah i kal tir a, mei leh tui kan kal tlang a, nimahsela hmun cheng hnawng taka lut turin min hruai chhuak a ni. Lalpan a thuthianghlim kan za tan tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei tun tumah hianin ka dam lo a, ah chhan neiin Pathianin min dam loh tir ka ti duh a, kei chu zirtir ngai hi ka nia, ah ka vak tam ve khawp a hei hi, ah Pathian khawngaihna in khawi khawi emaw te hi ka lo vak ve a, kan fanu kan fapa te vak tam lutuk hi chu nu leh pa in mami mama han chawl Thu in in inah awm ve teh min tia Pathian in inah min chawlh tir a ni. Hallelujah! Keimah a fiah tlat mai. Tah chuanin Lalpa aw Pathian nangin min fiah tangka rawh fiah angin min fiah a ti. A makzia tangka rua te rangka chak te hi maw an fiah a, a tui ek kha a tla zel a, a tak kha A awm tawlh tawlh mai ni, a tak zawng kha chu a bang tlat mai ni. A ek chhia kha chu kala kala tawp a, a tak kha a awm ta a ni. Lalpan keini pawh min fiah a, thutak nunna kan hnen a ral thei lo a awm a ni. Hallelujah! Pathian chauh ropui rawh se. Nangin lenah min hruai lut a, a ti. Kan kawngah hian phur rih i nghat a, ti. Pathian hmangaihna len chuan min awk tawh si a, tlan bo tum mai ila, nghapui kaw chhungah Lalpan min um zui a ni e. Kan kawngah phur rit tak i nghat a, a ti. Nun nei tawh te kawngah hian nun nei lo te phur hi min nghat nia inhrethiam em? Kohhran ho zing tawngtai re re hi ngaithla ila, ka fapa in Rawng a bawl a, thlarau bo tam tak an man zel theih nan tih chuan ka fapa in zu ngawl a vei a, drugs hi addict a, ka fanu in fawr a ching a, chung phur ri chu kohhran ho in kan phur, nun nei tawh te nun nei lo te kha kan kawngah nun nei te kawngah a dah a, an kan phur hi a rit khawp mai. An ni lah chu thaw veng deuh in an leng a, keini mu thei lo in min siam. Zan khua khua in an va vak bo a, keini chu mu thei lo. Zu an vein a keini kan rui ni ber. Kan kawngah phur rit tak a nghat a. Aw phur rit i nei ve em? Unau, ka unau duh tak phur rit i nei ve em? Nun i neih tawh chuan nun nei lo te phur kha i kawngah awm tih lo hre ve rawh. Mihring te tawlai lir chunga chuangin kan lu chungah i kal tir ti. Kan fanau te zawk hi thu nei ang mai. Hna thawk peih tawh si lo. Zingah chawi hun an tho thei tawh si lo a nu leh a pa kan kal chhuak a, kan kal chhuak chi kan ei phai phal mang lo. Artui pumkhat nupa kan han insem pawh an ni chuan Artui plate del lo ei zo vek in kan lu chungah hian an kal tak tak meu a ni. Nimahse mei leh tui kan kal tlang a ti. Mei leh tui kal tlang hi a na hrin. Meipui chhungah meipui rim nam lo a Daniel leh thian Jehovah an awm kha ropui ka ti asin. He sualpui tui phone a Sual a kan pil lo hi Pathian khawngaihna a ni. Pathian chauh chu fakin awm rawh se. Khang i harsatna zawng zawng kha eng dang vang a ni lo. Hmun cheng hnawng takah I awmna tur Pathianin a kaihhruaina kawng a ni tih kha lo hre rawh. Thlaler hmunah Lalpan engvangin nge a hruai luh? Kanaan ram hawizu leh hnute tui an kalna tur a ni. Hallelujah! Thlalera a hruai ve che a ni tih kha lo hre phawt mai rawh. Chuanin ka dam loh chungchang tawi te kan sawi kha kha chu chanchin langsar zual te a ni e. March ni 18 ah kan in admit a, ka thaw hah a, step pawh ka kal thei tawh lo, pen khat pawh a khawsik a reh thei lo a, thlanin min bual a, ka che thei tawh lo, ka let tawp a ni. Chuan kan kal chho va, chutah chuanin doctor ho in investigation an tia, ka chuap a tui awm a ni an tia, min siak sak a, 300 ml, chutah chuan ka khawsik a reh vek a, ka thaw ha reh a, ka thlan tla reh a, ka ban na te, ka nghawng na te zawng zawng a reh vek a, Lali chuan phuar phelh ula kal tir ru a tih kha a lo pawimawh khawp mai. Phuarna min phelh a Lalpan min ti zalen ta phawt a ni. Pathian hming chu fakin awm leh rawh se. Nimahsela ka chiau a tui awm kha kang thei tlat lo. Doctor ten hei kan zawn a ngai an ti a. Chutah An han tia naktukah chuanin kan nu an ko phei a, nurse ten, In pa hi a chuap a bawk a, cancer a ni, an ti deuh mai. In pa hi kan hrilh ngam ang em an ti a, kan nu in, E, Pathian mi ni ngah nge hrilh ngam lo ang an ti a. Doctor ho in cancer ah khan min dah ta tlat mai. Tichuan kan nu a rawn phei a, E, Masiama pa, i chuap bawk awm a, cancer a ni, min ti a. Umm, chuta thu lo thleng chu mak khawp mai. Kei hi ka nghing mi alo nghing thin ka nia, mahse a che mi alo enge awm? Aw, i puan in chu hri reng reng a tawk lo ang che tih khi Lalpa ka va lawm em. Lungpui chungah in min sak sak a, in chu nghet lo. A foundation a nghet a, Lalpa min dah nei a ropui ka ti, hming ka fak a che ka ti a ni. Mahse chutih rual chuan chu in chu chhem lenin a awm a, a kawngkhar te pawh Thlin a chem dar dar mai ni ka ri a ni. Ka ngaihtuahna kawngkhar te chu thlipuiin a chem a. Nimahsela, kei ka nghet ni loin ka innghahna lungpui nghehna chuan mi nghet lo chu mi nghetah min dah a, lungpui kan himna kulhpuiah chuan Pathianin min dah ta a ni. Lalpa chauh ropui rawh se. Lungpui chungah leh ṭiau dup chunga in sa kha Lal Isuan a khap miah lo nia, an sa ve ve. A mak lutuk. Lungpui chunga in sak a phal, Ṭiangduk chunga in sak a phal. Mahse, heng ka thu hria zawmtute chu mifing lungpui chunga in sa, mi aa ṭiangduk chunga in sa nen tiin a sawi daih. An at leh an fin kha engtikah nge lan? Aw, ruah a lo sur, tui a lo lian, thlipui a lo tleh a, ṭiangduk chunga in sa chu in a chim ta. An ṭang dawn a, a ṭan hmun kha A pil a pil ta mai. Riau duh chung in sa chuan lungpui chung in sa chu a thlir deuh deuh mai ni. Hallelujah in hrethiam em? Lungpui chunga in sa te hi thihna lo thleng a, natna lo thleng a, Lalpan tiau duh chunga in sa te awhna nun min lo pe ni. Pathian hming chauh fakin awm rawh se. Tah chuanin kar khat hnuah min check leh a. Doctor dangte min entir a, tawi zawngin Mizoram health care ah chutah chuanin kan nu nen taxi in kan kal thla a, doctor in ka fal zawng zawng a la lut a, chuan engkim an tih zawh hnu a rawn ti chhuak a, Pu LB Sanga chhungte an awm em a rawn ti a, awm e tia kan nu va kal a, engmah tih a ngai lo a rawn ti ta, kan nu mang ang lutuk chu doctor room ah a tlan lut a, ka pu A cancer nasa lutuk tawh a engmah tih ngai tawh lo i tih nem mi a zu ti. E ka pi enge awmzia? Cancer a awm hleinem a lo ti a, kan nu in a doctor ho in cancer min ti sia hei enge tinge enge awmzia? E a chuap a tui awm khan a chuap tlem te a lo nek chuar a, chuvangin engmah chutiang hlauh a awm lo, a clear vek a ti. Hallelujah! Miracle a thleng a ni. Tichuan kan lawm lutuk a lawm vangin kan biang a mittui tla a, I cancer min tih khan ka nghing lo, kei ka ni lo, keimah ah Krista chu a nung a ni. Hallelujah! Kei ni ni lo, keimah nia Krista nung hi a lo awm a ni tih ka sawi duh. Chutah kan hawng chho a, kan uat a, ENT uat a, kawngka kan hawng lut chu Lalpan min ti dam a ni. Hallelujah! Ka tap nasa a ni. A zanah kan han sawi chu. Kan bula awm pakhat lawm thei reng reng lo tura kan unaupa Fering a sawi khan Lalpain lawmna chuan chakna a ni tih kha a taka thlen ka sawi ngai ve tlat mai. Lawm thei reng reng lo khan Pu LB Hranga te pawh an dam lo nih chuan enge keini dam lo mai mai te lawm thu sawi tap zui zui ni. Hallelujah! Tah chuan a tawi zawngin sawi mai dawn ila. Tichuanin chhuah lo hun dawn ta. Engmah hri kan hmu thei si lo. Falkawnah te an kal a, TB hri kan hmu thei lo. Mahse doctor ten Pu Sang Zau Sawmriat chu TB hnathawh a ni. A hri kan hmu lo na chu i chuak a tuitling hi TB hnathawh a ni an ti a. I duhthlanna a ni min ti ta. Min nghak ru ka tawngtai ang te zanah kan tawngtai a. Naktuk an lo kal a. Eng pawh ni se thlan lo kawng cross kawng chu Amen pek a ngai tih kha a lo thleng a. Pathianin min lo duhsak lutuk a, dam lo a chhuah min phal lo a. Chutah chuan ka rilruah hian a lian khawp a, kan let lo a, kan dam lo a, kan an kal cheu khan keimah kha ka dam lo a, ka chhungte dam mi panga khan min buaipui a. Chutah ka rilru lo awm chu aw kei dam lo chu tihian ka awm ringawt a, a dam ho an buai lat tlat ka hmuh khan Pathian thu lo thleng lo. Jeremia bungriat chang 20 kha in lo chhinchhiah duh takin Pathian ding min pe thin ni. Ngati nge ka fanu ka fapa ten hrisel theih loh? Gilida thinghnai damdawi awm na nge? Ka fanu ka fapa te natna ka na ti tih kha Pathian in min rawn A fate kan natna hian na ve ngai lo Pathian hi a buai a ni. Hallelujah! Hallelujah! Na ve ngai lo a van tirh ko te kha Pathian a rawn tir a ni. Kan ding lamah hring, kan vei lamah hrang a dah a ni. Hallelujah! Ha ropui hi kan tel duk a, ka tap zawih zawih mai. Ka natna ka lawm a ni lo, ka natna kal tlang a, Pathian in a van tirh koh te a rawn tirh kha. Kan upa pastor te, kan kohhran mi zawng zawng min rawn kan a, chawdawh te lo hun a, chawdawh ah Min dawhsaktu chu Art and Culture-a Director Upa Army Thanzuala ka nurse ho hnenah ka chaw min dawhsaktu pawhin lian i ni, Art and Culture Director an ni a va mak ve ti. Pathianin a fate hi min ngaihsak a ni, ngaihsak phu lo te hi min ngaihsak a ni. Thenawm fate hmeltha deuh ai chuan fate lu mek kir ker pawh hi kan en ning thei lo. A mak a sin. Kei lu bawk hetia hmel tha lo te pawh hi Lalpan min en kham thei lo a ni. Hallelujah! Ropui ka tia ka hlim a ni vawiin ni. Tah chuanin ah Pathian hnathawh ropui tak ka sawi duh a. Bible ka chhiar leh a. Lalte pakhatna bung 70 thu lo thleng ta. Enge? Elijah chu Pathianin Jordan, Jordan bulah Kiriat luiah va awm rawh, nangmah chawmtu turin cho ak ka dah tawh a ti. Cho akin zing lamah chhang sa, a hmin sa diam tlai lamah nen a rawn pe thin. Kan nu ka sawi duh a vawiin nen Pathianin kan nu ti hrisel a ka lawm a, zingah dar sarih hman a lo thleng a, arsa awm hmin sat tak leh peihsa diamin a rawn keng a, tlai lamah sangha awm, bawng thin awm, zing leh tlai min rawn pe ziah mai a, Mahsiam nu Lalpan chauh ak ah siam che ka ti a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Sikutin a lo kal a, chet sualna awm miah lovin thla khat dawn dur tlang an awm a, Lalpan tiang chuan mahsela chuta lo thleng chu enge a tui tlan A kang leh. Lalpa kei pawh Eliza chu ka intehkhin pha miah lo mahse i fa i thisen avanga min lei ve hi Durtlangah Kirit luiah ni loin Durtlangah min thuk ru ve a ni. Hallelujah! Nge lo kang cancer chu lo kang ta mahse TB ni min ti ta tlat mai. Chutah awmna min sawn leh ngai ta tlat. A mak khawp mai. Tah chuan eng nge ni Pathianin Eliza chu kawng a kawh hmuh leh tlat mai ni. Zarephath khuaah kal rawh, nangmah chawm tur chuan hmeithai ka ruat a ni, a ti leh tlat Eliza hnenah khan. Chutah chuanin amah chawm tur chu hmeithai pakhat a va han ri thei tak. Mio san tam awm teh lul nei ka sawi lut anga inhlim dawn lutuk keimah a fiah tlat a ni. Hei ka sawi duh tlat. Miho san tam teh lul nen a hmeithai ah pawh chhang chhe te Sahriat tlem te a chhuatna tur thing gas pawh nei zo lo. Thing a lo fawm khaw dai a. Umm, Eliza'n ka tih angin ti mai rawh. Ae khai, chutiang nang leh kei tan daih chi ni lo. He thingfak khati ka fawm anga, sahriak ka chhuang anga, ka chhang nei chhun te ka kang hmin anga, ka fapa nen kan e kan thi meng ka ti sin ti. E, ka hria ang che. Pathian mi tiang hian va ti rawh. He ramah hian khua kheng dawn. Ṭam a tla dawn, ruah reng reng a sur dawn lo. Ka tih ang chuan rawn ti phawt mai rawh ti. Tichuan a chhang leh sahriak chuan tui tlem te nen a rawn la ta a. Israel ramah khua a kheng a, tuman chhang an nei lo, hriak an nei lo laiin hmeithai chhungte inah Pathian mite chuan hriak an ngei lo ni. Hallelujah! Nula thianghlim panga, sawm a fing zingah panga te khan hriak an nei lo a ni. Annih chuan khawkhen lai khan hriak leh chhang an nei ni. Tunah pawhin thlarau lam khua kheng a ni kan ramah hian. Chuti lai chuan hmeithai te te te, Pathian mite duata, Pathian mite tana tawngtaitute hnenah thlarau lam hriak thar a lo sur a ni. Hallelujah! Kan ram tana Pathian mite lo duat a, Pathian mite tana tawngtaitute hnenah hian thlarau lam hriak thar leh chhang per lo thleng zel rawh se. A fiah tlat. Chutah chuan Pathian miten min rawn kan a, a mak ka ti lutuk tur tum hi Ministry Mizorama Aizawl a kan hriat ten min kan lo an awm lo. Envelope nen sum leh pai nen an lo kal a, kan hriat loh mi tam tak Pathian min lo kung a, kan room a mi mi thei chuan Pu Sang Pathian mite an va tam awm ven an tam asin ka ti a ni. Hei kan unaupa Frederick a min rawn kan phei chu boruak a lian lutuk a, khilaiah damdawi inah Chaplain khan Pu Sang khawngaih takin a rukin rawn kal tir mai rawn ti. A chhan chu dam lo zawng zawng ho kan room ah rawn luh thlak an duh tawh si. Ti ka inawm tawh. A nurse zawng zawng ho in leave lak an tum pawh thlalak pui an lo duh vek tawh si. Chu chu nia tlangval hmel tha ni bawk Pathian a kal tlang bawk hi a eng phat mai ni. Mosia pawh a eng phat mai ni. Pu Chanchin Mawi thlarau lama ka pa chatuan ram min pansan ta khan a sawi lo. Pu Sang nang lai ke hi chu tar tawh a lubuk cher chur sam thur tak pawh ni mai le. Isuan min kal tlang chuan nuthlawi ho min zut ngat ngat mai ni. Isua pawh nuthlawi in a zut ngat ngat mai ni. Hruai a awm tlat mai ni. Ha ha kan sawi ve lawk a ni. Awle sawi chho ang e. Kha kha Eliza kha ama thun a kal miah lo. Kawh hmuh zel kawng a ni tih ka sawi duh vawiin nia hian. A mak zia, Sazu pawh hi ama kawng lo chuan kal duh miah lo. Sazu takngial pawh hi ama kawng lo a kal duh miah lo. Kawh hmuh kawng a ni. Thlan te kawng a ni. Thlan saktuin a kawngah min thlangtuin min hruai tih ka sawi lut dawn vawiin nia hian. Keimah fiah tlat mai a ni. Chutah chuanin hmanah vaithang ka kam tawh lo. A kawng a chhe lutuk a kal duh ka ring lo a, mam deuh maiin a bulah kan siam a maw? A kal duh mi lo. Sazu tak ngial pawh a kawng lo a kal duh mi lo. Pathian kawng siam sa han kal ve mai rawh. I kawng kha chu tha viau lang mah se la maw? Isua hi kal dawn lo. Kei hi kawng leh thutak leh nunna kawng ka ni. Keimah a kal lo chu tumah pa hian an thleng lo ti lo. Isua'n kawng min kawhhmuhna ah hian i kal ve mai ang u. Hallelujah. Benflon nen, TB damdawi nen ka in chhawp ta rup mai. Chumi zanah chuan Pathian thu min pe ta chumi ni chuan lungngai leh mang ang, chau leh rum a awm mek te, dam lohna khum a awm mek te tan thlarau lam damna thleng se tih ka duh lutuk a. Frederick an a hriang khan kei a duh nain Pathianin a duh nei nasa zawk a ni. Tah chuanin leh thu kan sawi ta zanah Engkim in ta a ni tih kha Pathian min rawn pe tlat mai a ni. Tunah pawhin Korinth thawnkhat bung thum chang 21, 22, 23 kha a nia. A chhiar dan tur chu 22 atanga chhiar tur a lo ni keimah chuan. Paula emaw, Apollo emaw, Kifa emaw a ti, khawvel emaw, Nunna emaw, thihna emaw, thil awmsa emaw, thil lo la awm tur emaw chung chu in ta vek a ni. Nangni pawh Krista ta in ni. Krista pawh chu Pathian ta a ni. Chutichuan tuman mihringte chhuang suh se, engkim in ta an ni si a. Hallelujah! Engkimah hian TB natna hi lo tel reng tih ka lo hre miah lo. A dik tak chuan TB natna hi zu heh deuh te, zu leh hmuam heh deuh te ta ka dah tlat mai. HIV positive vei mek pawhin awm ang. Heng zawng zawng pawh hi nun khawlo leh nun inthlah dah te chanah kan dah thin a ni. Mahse Mizo chu tlawm ngai hnam kan ni a, information ah thisen pek ngai an awm tih chuan yma nula tlawm ngai ten thisen an pe a, khawlai ah suam hmang tawk awm sela puithiam leh levia chi ten an hel ang ni loin Hallelujah! Ka nau ka unaupa i sawi fiah lutuk a, Samari mi tha tu mawn a engam ngai lo hriak pai khan a hel lo ni e Hallelujah kan sawi kual zawk ang e tah chuanin le enge lo lo thleng kan tih chuan engkim in ta min ti sia he TV natna hi enge aw ka ta nihna chhan tur kan ti ta a lo mak khawp mai Lalpa ka ta va ni thei lo ve ka ti. Mahse engkim in ta a ni. Tih chu engtin ka dawn suan thiam ang tih kha Pathian min rawn pe leh ta a. Mahni ta na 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 chu maw hei nu ho te pawh hian bag an lei thin a, an dak nghal mai miah lo sin. Puan chei te hian lei thin a, an veng nghal mai miah lo. Keini nu leh pa te pawh hian blanket mawi kan tih te kan han lei ve bawk thin a. kan sin nghal miah lo. Mahse engtik nih chuan mahni ta na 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 chu nu ten nula ten bag an ak chhuak thin a, an puan mawi lei te chu an veng chhuak thin angin vawiin hian ka ta TB natna chu ka lo chang ve ni tih Pathian min hriat tir a ni. Lalpa chu chu tung rawh se. Vawiin i chunga thil thleng kha unau i ta ni lo in i ta ni. Mahni ta na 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 chu bag te pawh ah hun a awm ang khan i ta ni natna khum ai mu mek te rawh i ta nih kha a mak asin natna hi chuti chuanin thufing bung khat chang 33 ah chuan ka thu awi apiang te chu him takin an awm ang a thil tha lo hlau lovin an awm hle hle ang a ti Lalpa Thil ṭha lo hlau ṭhin ka ni. TV detna ti ka hlau sin. Mahse, i thu avang zawk chuan ka ta lo ni tih min hriat tir a. Computer hmangin doctor ten kan natna an hria a, van lam computer in kan ta min hriat tir a ni. Hallelujah! Amen lo pe ve mai rawh. A ngaihna i hriat chhung zawng chuan hmelma an tlawm dawn lo. Jehoshaphat chuan, Lalpa a ti ngaihna hre reng reng i lam kan lo hawi a ti. Khawvel thilah chuan sipai nuai khat leh sing hi nei lo. A ngaihna la hre mai Lalpan tih ngaihna a hre lo. A ngaihna hre tawh lo te Lalpan tih ngaihna min hria a ni. Lalpa chu fawm rawh se. Kan unau Frederick a sawi ziah lo. Fate enkawlna dan hre lutuk hi an fate aa thak khawp a enkawl ka hria te at phah a ti. A lo mai. Lalpa, ka fate ka enkawl thei lo. Ka fate ka hruai tha thei lo. Mahse engkim ti theitu i hnenah hian ka rawn hlan tawp mai ni titu te hnenah Lalpan siam that hna thawk zel a ni. Hallelujah! Vawikhat chu Mister Kana hi ram ropui thlen a duh ve lo. Chutah chuanin ticket man kha to sia a inhlawh fa ticket man chu nei thei ta. Million mi ropui te lawnga ni sia chuang ve ta mi sarkana chu. Zing a lo ni, zan a lo ni, chaw ei lo hun million ho in chawhmeh tui tak tak te an ei a, dawhkanah ani chuan kil khatah chhang thawp khawro in atangin a pai a ei thin ta a ni. Chutah chuan officer pakhatin mi sarkana chaw ei kha hmu tlat mai nge tinge aw chhang thawp khawro helai ei ei tih kha mi sarkana chu zanah mumangah te an chaw ei sa tui hnai tak a rim te khan a lung a ti leng vel mahse mi rethei ania ticket man bak kha lo nei si lo engmah ei tur leina dang kha nei tawh lo a. Tah chuanin chhang thawp khawro a ei kha hmu ta officer pawhin mi sarkan engti zia nge hetianga keinin satui hnai tak tak kan ei laia chhang thawp khawro kil khat ei lo ei ti ta. E ka pu ka hrilh ang che nangni chu mi hausa leh mi lian in nia kei chu mi rethei ka nia ram ropui thlen ve ka duh avangin ka inhlawhfa ticket man hi ka lei thei ngawr ngawr chu chu engmah ei tur. A dang lei tur ka nei ve ta lo ti. I ticket min an hmuh teh khawngaih in tia. A ticket an hmuh chu a ticket ah khan ei tur man zawng zawng chu cash down a ni. I hrethiam em? Engkim in ta a ni. Lalpa ram an a pe tawh a ni. Hallelujah! Mahni ta pawh in ni lo a, Krista thisen a lei in ni ti a sin. Hallelujah! Nangni pawh Krista ta in ni a, Krista pawh chu Pathian ta a ti. Neitu nei kan lo nia lo. Ye, neitu kan neih hma chuan club ah te kan kal a maw? Swimming pool ah te kan kal a sual miah lo. Mahse kan inneih tawh hnu chuan kan nu te club ah kal se lang chuan maw Valentine's Day zan ah te va chhuak se la, a neitu kha chu thin a rim ngawt ang. Hrethiam mai ang. Aw, chu neitu aw kan hriat theih nan Damlohna khumah te min dah a ni. Hallelujah! Mi sarkana chu lettu ka lo ni ta. Chutah chuanin lungngaihna chhang thawp khawro dawhkan atangin hlimna ruai a rawn kil ta a ni. Chatuan van kanan i panna hmunah hian maw hlimna ruai i rawn kil ve dawn. Khawvel dawhkanah chuan duhtawk a awm lo, sum leh paiah duhtawk a awm lo. Hmeichhiat mipat na a duh tawk a awm lo. Zu te in tam apiang in an kham lo hi mak ka ti. A in tam te chu kham deuh awm a ni. A in tam apiang in an kham lo. Mahse lal dawhkan erawh chuan mi lungngai te thlamuan in kan awm a, Pachhia te tih hausak in kan awm a ni. Rethei te kan hlim ta a ni. Hallelujah. Dam lo ten damna kan chang ta a ni. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Hei a ropui ka ti a ni. An hlu ka til tuk tun tum ka dam lohna Pathian hnathawh lo lang a kha. Ka dam lohna ka lawm ni lovin ka dam lohna phena Pathian hnathawh lo lang kha. Hian a sawi lawm Lalpan a pe tawh tih kha. Hei Tahan ah rawng an bawl a ama sawi chu mawi lo. Chhan chu ramhuai in kum sawm a man tawh dawi thiam ho an dawi nia. Kawl hi chu dawi thiam dawi ho hi an inphelh tir thin ni. Khang a phelh tur khan an kal thin a, phelh thein awm lo mahse tlangval Frederick te Lalpan a han tir a. Chu chu ramhuai pai kha YouTube ah chuan awm a, nangni chuan upa deuh tawh a YouTube lam i en vak lo a. Tah chuanin ramhuai kaw chhung a awm chu um chhuan lo awm ta, hnehna chang ta ni Pathian hming chu fuk em rawh se. Chutah chuan chhungte lawm lutuk khan pawisa tam tham deuh a rawn pek an tum a. Thufingin nangma ka ni loin midang kain nangma hmui ni loin hmel hriat lo hmui sawi rawh se ti kha ama sawi ai ka sawi hi mawi zawk a ni. Chutah chuanin pawisa tam tham deuh an rawn keng a, thlemna a va nasa em. Harsa ve ngawt ang. Ani hi ti ve, zu chuan a ti buai lo, damdawi chuan a ti buai lo, mahsela ropuina chhipah hian a dintir fo a ni. Hallelujah! Kha khan he tawngtai pui ngaih ni chu. Chutah chuan chhanna lo thleng chu. Hei ka lak ve chuan sakhaw dang milem Pathian bia ten cheng man tam tak hmangin tikhan lawmman an tih thin avangin Pathianin thu pe ta. Pathianin a man a pe tawh tiin a pe let a ni. Hallelujah! Pathianin a man a pe tawh a ni. Hallelujah! Kan dam lo nei enge aw nen ka ti. Lehkha chaih angin ka inteh khin a. Lehkha chaih rel chu a chaih tuin amah nen a inhnaih theih reng nan a hruin ten a hlumin a pawt mar thin ni. A changin an thlah dul a. Lehkha chaih chuan thlah dul chuan maw a han ler deuh a. An tlu lek lek a, thil te su lek lek a, a chaihtuin a hlu mar leh thin a, amah nena an inhnaih kawng tha tak a awm thei turin i dam lohna leh i harsatna kha Lalpa hmangaihna hruina chaih ve che ni. Hallelujah! Lalpa hmangaihna hruina chaih ve che ni. Amah nena kan in kawng a til a ngil zelna turin Lalpa hmangaihna hruin a chaih ve che ni tih hrethiam rawh aw. Chuvangin kan ramah hian kan inbuatsaih thiam lo. Lali chuan nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u a ti. Phurit in nei dawn lo min ti miah lo, phurit in nei dawn min ti. In thawkrim lo ang min ti lo, in thawkrim dawn. Phurit phur tan chawlhna ka siam a ti. Hallelujah! Thawkrim te tan chawlhna ka siam a ti asin. Phurit hi maw a nghahna hriat loh chuan a tam duh khawp asin. Phurit hi maw a nghahna in hriat loh chuan a tam duh khawp asin. Chuvangin phurit kan nei dawn lo ding kan phurit phurh dan kan thiam ngai. A nghawng kawlah zang taka phurhna a awm. Isua i hahna ni lo, hahchawlhna a ni. Isua i lungngaihna ni lo, thlamuanna a ni. Isua hi chawlhna min petu ni. Thlamuang lo te tan Isua thlamuanna chu in hnenah lo thleng rawh se. Keiman ka chawlh tir ang che u ti. Engvang nge chawlh tir ngai kan ni lo. Isua hi chawlhna a ni tih hriat hnu pawhin i la chawl thiam lo tiraw? Isua ah chuan i nun tih chawlh a awm tawhna chu kum 2000 liam ta a Isua engkim a chawlh tirna chu i nunah tunah hian Isua hming lo thlen rawh se. Lalpa in a thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Isua Krista hmingin kan tawngtai ang e. He hmunah hi Isua hmingin phuar awm thei ka phel e. Zalenna lo thleng rawh se. Entute pawh thlarau thil a khawih dawn tih Pu Sang ka dawng tlat mai. A che ni. Entute pawh a che ni tain thlarau thianghlim. Hallelujah! Ha Isua Krista nih Lalpa fakna min phuartu kan kutkawl te inthiam lohna leh ngaihdam theih lohna tanin te chu tuna Isua hmingin phel ni rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Tikhan Lalpa fak rawh le. Lalpa fak rawh le. Lalpa fak rawh le. Hallelujah. Phuar lai phel ang. Hallelujah. Thlarau thilim a che ni. Hallelujah. I hmelma te beisak ang che. I hmelma te beisak ang che. Lalpa fak rawh le. Lalpa fak rawh le. I hmelma te beisak ang che. Hallelujah Lalpa fak rawh. Lalpa kan lawm e. I kut tiritu sual te, sual phuarna te, natna te chu i sawmingin Lalpa i fakna i kut tiritu chu i sawmingin kan phel e. Lalpa zalen taka i fakna u Lalpa thlarau awmna chuan zalenna awm unau te u. Lalpa thlarau awmna zalenna awm avangin tan in kawngkhar inkal chu zalen a ni thei lo. Lalpa thlarau rawn thlen chiah khan tan in kawngkhar a inhawng a ni. Eng sala nge tan ka hre lo. Mahni inngaidam theih lohna sala te, kan thil lo tihsual tawh sala te, drugs, zu, eng ngawl veina sala, zu leh muam sala i tang em? Isua Krista mingin Lalpa fak rawh le. Lalpa thlarau sawm rawh le. Lalpa thlarau na zalen na awm a ni. Kawngkhar lo hawng rawh se. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau thianghlim kan lawm a che. Hallelujah. Thlarau thianghlim a awm a ni. Hallelujah. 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 Lalpa chu pangem rawh se. Dam na lo thleng rawh se. Thlarau lut taksa dam na lo thleng rawh se. Zalen na lo thleng rawh se. Thlarau thil chu khawi chu rawh se. Kan fak a se Lalpa. Kan fak a che. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Zalenna, damna, siam thar lehna. Pinga ki thusawi kha Lalpa Malisawm vain kan fak a che. Zuk leh hmuam ti tam takin Isua hmingin lo nghei rawh se. Damna leh zalenna lo chang rawh se. He hmunah ngei pawn lo thleng se. Lalpa nang chu thlarau rilru taksa ti dam thin i nih avangin chui malsawm chu kan zingah lo thleng rawh se. Kan dawng e. Van nina indona beihna chang kan hria e. Leiah Isua min kan phel e. Helai hmun awm zawng zawng te leh entu zawng zawng te Isua Krista atanga Isua Krista avanga Pathianin a chhanna in hmuh tawh. I la chan lo leh i la dawn lo awm zawng zawng, sual kut a chelh mek leh ruksak awm zawng zawng chu ruk hmang chu man chhuah a nih chuan a leh sarin a rul tur a ni. Hallelujah! Isua tihdam kan ni. A retheihna tihhosak kan ni. Pathian atanga chhanna i hmuh tawh. Van in a phuar awm zawng zawng chu tunah hian Isua Krista hming leiah kan phelh e. Isua hming leiah kan phelh e. Isua hming leiah kan phelh e. Lo thleng rawh se tunah. Isua hmingin lo thleng rawh se. Lo dawng rawh, lo dawng rawh, lo chang ang che. Lo thleng leh vek rawh se. I lo tawp pe khi leh vek che rawh se. I lo tawp pe khi leh vek che rawh se. I lo tawp pe khi leh vek che rawh se. Isua hmingin, Isua hmingin, Isua hmingin. Entute pawh thlarau thil khawi che rawh se. Hallelujah. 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 Entute pawh khan luak an awm a. A entute tur zingah hian luak tur an awm a ni. A entute zingah khan luak in awm a. Tuna mi luak kha chu maw i zuk leh hmuam e dik na ngawl la chhuak a nih kha. Hallelujah. Pinga khawi te khi lo ding ve lawk teh hetah ka bulah. A entute zingah khan luak in awm a in zuk leh hmuam e dik na. I sawiin pinghal ṭawngṭai rawh le. Helai mite tan entute tan luak an awm dawn nia ka rawn dinpui ang che. Kan zuk leh hmuam ngawl veina zawng zawng sual zun zam chumi tur chu i sawiin ha rawh le. Ha le kan ṭawngṭai rawh le. Lalpa kan Pathian ropui, he kan taksa inthianghlim hi i chenna tlak ni turin I duh a, in thianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a, i ti. Vawinia nangmah hnungzuitute hi kan lo thianghlim theih nan he hmela Setana hmanrua zuk leh hmuam anmahni an taksa an lo tihbawlhhlawh avanga turin a fanna zawng zawng te Lal Isua hmingin ka rawn phelh e. Hallelujah Amen. Isua hming kan phelh e. Thlarau Thianghlim an chhungah rawn lut la, he sual hi vawi khat man tih tawh lohna turin i hnu hma nangmah ngei rawn cheng turin ka rawn sawm sak che ni. Tichuan, i inthianghlim a ni ang ngei a, nangmah an tawh thleng an vawn thianghlim theihna turin hna i rawn thawh kan duh a vawi nia. Kan hun hman tak hmang khan i ropuina nangin rawn puang chhuak la, i thil tih theihna kutin vawiinnia he programme en lo entute zawng zawng pawhin i duhzawng an rawn duhzawnpui theihna turin kan hunte nangin malsawm ang che. Lalpa, tuna Pastor nupui tawngtaina kha ka rawn tawmpui e. Tunah hian Isua hmingin tunah hian Natna te ka hau a, damna lo thleng rawh se. Ngawl veina i suangin phuar a kan phelh a, Lalpa min fak tir thei lo tu, biakinn pawh min thlen zawh tir loh te, thil ho mai mai min buaipui tir tu te, Lalpa lawmna min ruksakna, hmelma pa hmanrua zawng zawng phur chu i sawmin kan phelh e. Zuk leh hmuam ngawl veina pawh i sawmin kan phelh e. He program hi entu te thlarau thil in min khawih cheu se, hriak thi in Lalpa thil ti he in hmel lo thleng rawh se. Lalpa lawmthu kan hrilh che hming kan fak a, chung zawng zawng chu Isua hming kan dil e. Lalpa chu fak em rawh se. Ka lo va han hre fiah phak ngai lo e, i hmangaihna leh i khawngaihna te.